Phu a che u. Vawiin hian Bible chang hmun tam tak ami zir turin ka thinlungah a awm lova, Bible chang hmun khat ami keimahni ah nghet taka kan hman chhunzawm tur chu Bible kan keu fuh chang pawn a min an lo chhiar chang pawh keimahni a thuk taka Pathianin mal a sawm theih nan Rawmbunga chang khat leh chang tih thu hi kan Bible study kan chhuah zirna zir atan kan thlan chu a ni a. He Bible hi chang khat leh chang hnih chauh emaw se, Pathianin keimah min pek tirh a ni lo tirh hian ka chhiar zo seng reng reng lo mai a, chang tawi te ni mahse, keimah nun zawng zawng deuh thaw hi ka hmu vek te pawn ka hre hial a, chutiang kawp chuan keimah nunah pawh awmze nei a ni a, khawi mi emaw tha ka tih ka rawn sawi chhawng ringawt dawn lo a, keimah ngei pawn he Pathian thu hi testimony ka neihna Pathianin min zirtir ka hawi ngei hian Kan zavai tak Pathian hi malsawm beiseiin zir ho kha kan thlang dawn a ni. Vawiina Pathian thu kan zir tur lai chu Rawmbunga chang khat leh chang hnihna a ni a. Hei kan tan tlai lo va, min sawm panga a awmin ka ding thei a, a tirah pawh mi pawh kan tlai loin kan ei kan lo zai a, Pathian fakna kan lo nei a. Hei kan pawituten nakin an rawn la sawi eng a, ruahmanna khan a awm a nih loh chuan kar lei hi chhun zirna, Pathian thu zirna kan neih chu a ni mai a. Chuvang chuan hei pastor pawn min rawn zawt a, enge zir pui atana eng rilru awm ber a ti a, vawiin chu hei hian kan tan anga kar thar atang chuan ringtu nun keimahni kan daily life a Pathian thu kan hman theih tur chungchang hi thaw tan atangin bul rawn tan tumin tan kan la anga, vawiin tak hi chu keimah pawh Pathian ina a zir a min zirtir a nih avangin helai Bible chang hi kan chhun zir bul tan tur atan kan thlang a ni tih kha thuhma ka han nei lawk duh a. Dar thum hi kan thleng mai thei a, kan thleng lo mai thei a, kan thleng lo deuh a nih pawn zan inkhawm tur atan kan inbuatsaih na hun a thaw deuh a kan ngai dawn a nia. Amaherawhchu kan zir chin kha keimahnia nunga awmzia a neih kha kan beisei dawn a ni. Vawiin hian kan chhun zirna a kan thupui tur chu Australia awm in ni bawk a, a sap hlawk pawn han dah ila in hrethiam ang a, tlema tleirawl leh nula tlangval te phei chuan in hrethiam zawk thei ka hria a, kan thupui tur chu. Past, present, future tih kha a ni dawn a, vawiin kan zir tur helai Bible chang atang hian past hun kal tawh, present kan tur hun, future hma lam hun. Hemi pathum hi ringtu nun leh mi zawng zawng nun tibuaitu pawh a nih ka ti a, mi tam takin Pathian hnaih harsa min tihtirtu chu kan past life vang a ni thin a. Mi tam tak chuan tun hunah pawh hian Pathian kan auh mawlh mawlh a leh keimahni lungkham kan neih nasat ber chu kan future life atan hianin kan worry thin a, kan hmang thin a ni. Chuvang chuan future tha nei tur chuan present life tun hun tha kan nei a ngai a. Helai Bible chang hi ka chhiar zo seng thin lo ka tihna pawh kha kan hriat thiam ka beisei tawh vek a. Pathianin a min zirtir ang angin pawi nei hian ka rawn sawi lam deuh ve tawp tawp mai dawn a ni. Hetah kan hnungah hian a slide ah hian Bible chang ka rawn ti lang a, amaherawh chu in theih chuan i Bible pawh rawn keu turin kan ngen a ni bawk chiau a ni. Rohmunga chang ka leh chang tih kha i ka chhiar a, tichuan i chumi zawh Bible hmun khat ami ka chhiar nawn leh bawk dawn a ni. Pathian thu i lo chhiar ang. Rohmunga chang khat leh chang tihna. Chuvangin rinna avanga thiam chang awmin ka rawn tan duhna lai tak chu ka chhiar zawh hian i chhiar rual ang aw, ka sawi zawh thenkhat kan tawngkam hmanah a harsa lo chu maw, hmuh changin ka rawn chhiar ang aw. Kan Lalpa Isua Krista vangin ti tiang le. Kan Lalpa Isua Krista vangin. Pathian nen. Pathian nen. Inremin i awm ang u. Inremin i awm ang u. Kan Lalpa Isua Krista vangin Pathian in inrem in awm ang u a rawn ti hmasa a ni. Kan chhiar chhun zawk mai ang. Amah vang vek chuan i tir le. Amah vang vek chuan. He khawngaihna. He khawngaihna. A Greek tawng chuan chanan a ni. Khawngaih takin chanan i tir le. Chanan. Favors of God. Hemi chanan hi Favors of God, Pathian duhsakna a sawina hi a ni a. Helai i chhiar nawn leh maw? Amah avang vek chuan i tir le. Amah avang vek chuan. He khawngaihna. He khawngaihna. Pathian duhsakna. Pathian duhsakna. Kan dinngehnaah hian. Kan dinngehnaah hian. Rinna in kan lut ta a. Rinna in kan lut ta a. Pathian ropuina beiseiin. Pathian ropuina beiseiin. Lawmin i awm bawk ang u. Lawmin i awm bawk ang u. Kan Pathian thu chhiar rual te kan rawn kan zat a, rawn min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma punin i tawngtai ang. Lalpa, vawiina Pathian thu kan zir tur hi i thu a nih angin Thlarau Thianghlim i rawn ti nung la, a sawitu chakna leh theihna engmah a innghat lo a ni tih kan hria a, i thu chu i thu a nih ang ngei na in rawn tan la. Rawn ti nung la rawn ti nghet bawk ang che. Ka nunah pawh thuk takin he thu hmang hian thu i sawi a, ka thinlungah hian chiang takin i ziak kai ni tih lam pawh i hriat kha. Khawngaih takin i mi, i kohhran, i fate thinlungah hian he changin a nghet takin ziah kai sak la, an theihnghilh thei tawh lo tur khawp a nghetin nangin an thinlungah hian dah sak ang che. Lalpa chutiang i thu ngaithla turin vawi mai kan inhlan e. Lalpa lo thu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Thusawiah keimahnia kan in communication tha kan neih theih nan te a ti fiah tur atan te mi kan tho chhuak zeuh zeuh thin a, hei pawh ka zalen leh zual tur ka ngai a, chhun zirna a ni bawk a, a example atangin ka ngam ta deuh Pu Maena te ka ko zeuh zeuh reng dawn a nia aw. Nakinah ka thusawiah ka la sawi chho tam zel dawn a, kan la fiah zel ang a. Ka nunah hian Pathian inpuanna a rawn thlen theih nan hian Pathian hi ka au nasa thin a. Pathian in rem a tih chuan naktuk zanah ai fiahin ai thukin Pathian ka nuna a rawn inpuan tan dan te pawh sawi lan ka tum a, sermon zawkah Lalpa i awm tak tak a nih chuan rawn inpuang rawh, rawn che rawh tih te hian nasa takin Pathian ka au thin a. Ka awm ngaihna hre lo. Pathian khawih chet ka tum si, a rawn inpuang thei mai ka hriat lo hi ka hmang ang tak zet zet thin. Bible kan en lahin tirhkoh pawl a te eng in a chhun thu a, chutiang khawpa chiang te chu ka hnenah hian Pathian hi rawn inpuang se, Pathian hi ka ring ang tih hi keimah hian ngaihdan eng deuh ka nei thin a ni. Nimahsela ka beisei ang reng rengin ka nunah hian Pathian hi a rawn inpuang thei lo. Intir lum te hi tawngtai la, Pathianin ka thi em hi chu a la phal lo ang a, ka nunna chhan tur tal te hian a rawn inpuang ang a, Tih ring khawp a beidawng te hi Pathian ka au thin a, ka la hriat reng chu Pathian ni chawhma inkhawm lo hian ka tlan chhuak a, hetah Mizoramah chuan chawhma chawhnu zan inkhawm kan nei vek ta a, ka pa bike hi ka la chhuak a, lunglei kawng lampangah sawn bike hi ka tlan phei ni, bike khalh pawhin ka tap nasa khawp mai a, Lalpa khawvel hi i awm tak tak a nih chuan rawn inpuang rawh. He khawvel an rawn inpuang lo a nih chuan he khama hi ka tlan diam tawh a ni ka ti a, khama hi ka ti, kham ko hi ka tlan phei a, ka rin dan chuan ka thi hi chu Pathianin rem a tih ka ring lo. Tichuan ka thi hma hian engtin nge maw tak hian Isua hi rawn inpuang ang a, testimony ropui tak te neiin ka nunah hian Pathian hnathawh a rawn lan hi ka ring a ni. Keimah chauh lo pawhin mi tam tak hi ka hmu nasa tawh a ni. Aizawl palang sar tak pakhat hian min ko a ni a. Amah chu kan ser a ni. Frederick min tawngtai sak rawh. Ka dam a nih phawt chu Pathian hi ka ring nel leh tawh ngai lo ang tih hi a ni hrilh a. Chu Pathian thil tih theihna a rawn thleng a nih chu Pathian ka ring ang. I hrethiam em? Paula a eng deuh chuai emaw te a rawn thleng a nih chuan Pathian ka ring ang. Keimahni ngei pawhin chhinchhiahna emaw thil mak emaw Pathian kan hriat fiah theih nan hian kan lo zawng a, kan lo au deuh vek tawh tihna a nih chu. Kei pawh nasa takin Pathian hi ka zawng a, ka au thin a ni. Keimahni ang chiah hian Mathai bung 12 ah hian a rawn lang a, khawngaih takin ka unau te pahnih han ding lawk teh u le, a sir a rin aw, ti han ding lawk mai lo aw. Isua kha rawngbawla khan Israel ram vela a pek chhuah lai khan mi tam tak chuan Pathian fapa a ni tih an ring a, nimahsela mi thenkhat chuan an ring thei miah lo a ni. An ni saw Farisai leh lehkha ziaktute ni dawn a ni. Tunah chuan Farisai kan tih tir ang aw. Tuin zinga kan sawina pa zawk hi Farisai tih tir ang aw. Hman ang kha teh le, tih maw che kha? Aw, leh ani Farisai pawh a ni, leh ani lehkha ziaktu, aw, anni ho kha a hmai mit khir em em mai. Lehkha ziaktute, kohhran hruaitute, Pathian thu thiam tak tak te ho khan Isua kha an ring thei miah lo mai a, Farisai leh lehkha ziaktute khan. Mathai bung 12 chang 44 chuan tihian Isua bulah khan sign an dil a ni. Pathian Fapa i nih tak meuh chuan an nge ni, an zawk ta a ni. Le, kawmai lo ka ding ve thei le, rawn au lo rawn ai lo khan aw, Isua kha keimah ka ni dawn ta a ni. Le, Pathian Fapa i nih tak meuh chuan rawn ti rawh le. Pathian Fapa i nih tak meuh chuan van atangin riak rawn ko thla rawh. Van atangin riak rawn ko thla rawh. Chhinchhiahna emaw thil mak emaw min hmuh tir rawh. Chhinchhiahna emaw thil mak emaw min hmuh tir rawh. Aw, chhinchhiahna emaw thil mak emaw min hmuh tir rawh. Kei pawh kha khama ka tlan liam dawnin Lalpa rawn inpuang rawh. Lalpa ka cancer hi min tinam la ka ring ang che. Keimahni chauh kan ni lo, Farisai leh lehkha chhiktute pawh khan Isua kha an rin theih nan khan chhinchhiahna emaw thil mak emaw kha an dil tho a ni. I hrethiam em? Tunah hian khawvelah he zawhna hi a kal ta em em mai a, Mizoram atanga rawn kal ka ni a, eh ka sawi lo thei lo a, hei hi an hlim ang chuan sawi lo ila, tunah Mizoramah hian atheism kan ti. Pathian awm rin lohna boruak hi a leng nasa lutuk a maw? I lo rah hriat ve khawp ang tiraw? Tichuan, an han in debate te, an han inkawm te reng reng hian Pathian hi a awm a nih chuan a proof na ka duh tih te, Pathian hi rinna chhan tur ka hre lo tih an ti bawl bawl tawh mai a. Chu chu Western country atanga Mizoram pawh hi rawn influence a ni. Tunah hian a statistic ka lo hre chiang chiah lo va, Australia ramah ngei pawh hian Christian ni lem lo, mi sakhaw zah lo chuang si lo, mahse Pathian an rinna chhan tur hre lem lo tam tak an awm a ni. Hetah hian rawngbawlna sang zawk te han nei ta ila, damlo te han dam chuah chuah se, Pathian an ring ang tih hi mi tam takin a kan beisei dan a ni. Mahse Bible kan en chu mak deuh mai chu Isua khan eng emaw tak hmanga ringtu ringtu a siam hi a lo tum lutuk lo a nih ka ring a maw? An cancer dam se an pian thar ang tih emaw zawnga hnathawh hi a lo tum vak lo a nih ka ring. Ka sawi tum chu hrethiam em? Hei ho tuna Pathian au chutiang zawk chuan rawn inpuang se tih tam tak ah pawh hian chutianga nung chu Pathian a che miah lo a, anni bulah pawh hian chhimchhian emaw thil mak emaw min hmuh tir rawh. Chu chu min hmuh tir a nih chuan kan ring em em ang che tiin Isua hnenah khan sign an dil a ni. Mahse Isuan a rawn chhan dan hi a mak asin. Zawh nei zawt a kan hria em? I hria ta rawh. Isua chhan dan a ni. Zawt a kha sava kaw chhungah, ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm ang khan mihring fapa hi lei kaw chhungah ni thum leh zan thum phumin a awm dawn a. Chu lo chu chhinchhiahna dang reng reng pek tur a awm tawh chung lo a ti a ni. Lalpa chu pakhat awm rawh se. A lawm awm e, ka thu lo leh ka lawm e. Hei Isua hian sign ropui ber a pek chu damlo dam ai pawn, vantirhkoh in lar ai pawn, E deuh chuai ai pawn cancer dam a chang ai pawha HIV positive lo dam ta ai pawha sign ropui zawk a ngaih chu zawn ei zawn a ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm ang khan in tan phum in kawh dawn in tan ka nun hi ka hmang dawn chuaia mak leh ropui tak hi pek tur chu ka nei chuang lo a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He thil hi Pathian in mak tak maiin min zirtir a, tlem in a tenawm deuh vek dawn a nia. A sei ka sei zawh khan a ti lo lam chu thei thil vak lo a ni aw. Min zirtir ah hian mak lutuk a, tunah chuan Aizawl ah hian Upper Republic vengah kan awm tawh a, then chuan min hrethiam a, then chuan kan veng tak hi min hrethiam lo mai thei a. DC Office Vankhua Hall atang hian kan veng hi a hla lo a, Aizawl emaw kan remchan ah a rem leh kan rawn tlawm veng a, a hma chuan ram nun nawt ah kan awm thin a. Ram nun nawt a kan awm lai chuan mahni in leh lo nei lo kan nia, mi in luah chu tah chuan in luah te hi tha em em mai a, Aizawl ah chuan in leh lo kan neih loh chuan mahni duh ang in pawh kan thang thei lo a, a rem rem ah kan awm tawk mai a. Mi hnuai kila kan awm lai hian Pathian khawih harh na hi ka nunah hi ka chang tawh a, tawngtai te Bible chhiar te hi ka bei nasa em em mai a, Pathian thil tih theihna hi keimah a rawn thleng tawh bawk a, chu chu kan veng ten an hria a, ka lehkha zirna ah pawh a rawn lang chhuak tawh a, min tih tih pui duh te, ka tawngtai sak na dawng duh te. A eng emaw Pathian thu hian sawipui hrim hrim duh hi inleng hi kan nei teuh tawh thin a, zan khat chu inleng hi kan nei tam em em mai a, eng eng emaw zan in hi a rawn tam em em dik kan ti a, a thei ang kha ka tawngtai sak a, ka lo haw ka lo tih tih pui zel a. Inleng an haw rem khan sana ka en hian dar 20 hi a pel daih tawh a, ka mut chu chhuak tawh viau a, amaherawh chu mut tawp ai chuan Bible ka chhiar leh hram ange ka ti a, Bible ka chhiar a. Ka chhiar tui ang reng khawp mai a, tiang tui deuh a Bible ka chhiar lai hian keimah hianin taksa chetna hi a rawn thleng a, taksa chetna kan tih chu hetah thlarau atanga taksa rawn ti che tu ni lo maw, thil ei fuh vak lo atanga pum atanga rawn thawk chi hi ṭhem ka ti a, thlarau atang ni lo pum atang zawk a mi rawn ti che chi kha taksa chetna kha a rawn thleng a ni. Mahse kha taksa chetna kha ka thei ang tawk a tih tawp kha ka tum a, kan chhiar lui leh ṭhin. Mahse kum atang taksa lo che tawh hi chu a tih tawh thei reng reng lo mai a. Chutiang a taksa chet a rawn thlen tawh chuan engkim mai hi emergency case vek a nia. Emergency lutuk khan ih kawngkhar mawi lampang kha ka pan a ni. Kawngkhar mawi in em? Hetiang taksa i chet tawh chuan toilet kawngka tluk a kawngkhar mawi ang lo a nia. Kawngkhar mawi lampang pan khan ka tlan phei a, a lo inkal phei chuan thih ring reng em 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 tawh hawn thuai hi chak a ni tawh lo. Tichuan ka tlan phei a, kan kawngkhar mawi lampang ah khan ka va hawng ta a. Kawngkhar mawi chhungah hian plate var mawi em em mai awm hi hrem. Tah chuan va thut hahdam vang vang tur hi a ni a, a theih phei chuan phone khawih tur a ni. Ka ti ka va tlan lut kawngkhar mawiah plate var mawi lutuk ah hahdam taka va thut tum a, ka va tlan lut chiah chu tu kan inleng kha nge ka hre lo a, a tawp dawn a ni ka ti kha maw, a tak tak a nia. Ka plate var mawi lutuk ah khan thil tul lo lutuk pathum hi a lo bawk a ni. I ka thiam em? Thil tu lo lutuk lei thlak ngei ngei tur chi kha pathum hi a lo bawk muau mai a, tu dah nge ni ang aw hi ka ti a, ka ten ang reng lutuk a, hetah khan emergency case viau lo se chuan kan thenawm te toilet emaw kha ka hawk ka dil ngei ngei ang, mahse sana nge na sawpa hi a pian pui tawh si, mi mu tawh ka kaih thawh ngawt kha chu dikin ka hre bawk si lo, hetah khan emergency kha nasa lo bawk sia, tah chuan kan ina thalai kan toilet chu European type a ni lo a, Indian type ang chi kha a ni. Tichuan, bucket hi ka chawi a, ka thil tul lo lutuk pathum kha lei thlak pawp hi ka tum a ni. Bucket hi ka chawi pawsi ka la tih kan zuk en chiang chiah kha, kan zuk en leh kher kha a ni. Kha thil tul lo lutuk pathum karah khan A aia tul lo pakhat sazu hi lo la tang a ni. Kan inui sazu tam lutuk a, kan inruah kha chhia ka ti kha. I thil lo seh chhiat a nia chhing a sazu hi lo tang a, ka lawm khawp mai a chhan chu ka thang kan kap pawn kan awk thei lo a pawh. Ka tia lo tang kha ka lawm lutuk a, bucket kha ka chawi leh a, ka lei thla pawp ang ka ti a. I ka chawi kan en chiang a, pawsi kan la leh lai tak khan a mak lutuk. Pathian hnathawh hi a ni lo thei hlim ka hre lo a, ka tia thil tul lo lutuk pathum kara sazu tan kan zu en leh kher kha Pathian hnathawh ni ang. Kha sazu hmangaihna khan ka khat tlat a nih chu. A mak lutuk. Vawikhat mah tih hi Pathian in thawk tawh lo se chu ka duam a. Ka zu en kha ka hmangaih tlat mai a, hei love is blind a ni mai tak tak a nia. Ka zu en kha ka zu kiu chawp vel a ni kha. Ka en a, ka hmangaih em em mai a, kha sazu hmangaihna kha ka luang liau a ni, a mak lutuk he hi. Chuanin a tahna lah kha a thawk bawk si, ka kut khan ka zir duh bik lo a ni. Enge ka chhan chhuah maw ka tia, hetah kitchen lampangah ka tlan phei a, tichuan engtinge ka chhan chhuah ang ka tia, hei Mizoramah chuan suan pawl in heng thil kan cheh na ang chi hi kan nei a, ka va la a, tichuan kan kin leh vang vang a, thiar kha a ni bawk si. Ka ti kan che vat mai kha chuan sazu kha ka chep tawh ang tih a hlau bawk si a ni. A hmang ang lutuk e, tinge ka ti ang aw ka ti hetah emergency kha ka hre tawh bawk si a maw tih dan deuh kha ka hre tawh lo. Tah chuan ka tlan phei leh ta a, ka nu polythene dahna kha ka va ngaihtuah chhuak ta a, hmangaihna tan chuan thih leh thih ka ti a niang. Ka nu polythene kha ka va la a, ka kutah hian ka bun ta a, tichuan ka tlan let phei leh ta a, thih leh thih tih rilru pu khan polythene ka kut a bun chung khan Kha thil thu lo lutuk pathum kar tang sazu kha ka zun sen thawi mai a, tichuan ka la chhuak a, ti tha i kan ti khawp mai kan kawm chhekah ka tlan chhoh pui a, step ah khan kawngpui nen step hnuai awm kan nia, ka tlan chhoh pui a, i sazu kha ka hria em ka hre lo va, i nunna ka chhan hi i hria em? Ka chhuah dawn che vawi khat mah ka nia lo ka let tawh sawm che ka tia, ka be chho mawlh mawlh mai a, bual fai pawh ni mai la a nunna ka chhan ka hmangaih ka tih pawh ni se, ka bula cheng atan ka la duh chung lo. A ram thei ang berin ka han chhuah ta vat mai hi chu. Chutia kan in lampanga ka let thla leh lampang chiah chu thlarau thianghlim in ka hnenah thu rawn sawi ta a ni. Kan Pastor pakin awm rawh se. Fi em em mai hian ka nunah hian thlarau thianghlim in thu rawn sawi a. Kha Sazunana kha a ṭawp ka ti a, a tenawm, a rimchhia ka ti em em mai a, ka hmangaih ka ti ve zui. Chhan chhuak turin ka kut pawn ka zen duh lo, polythene in ka zen thlawk a ni kha ta lo. Hunah ka ka let leh lampang chu thlarau tir min fe em em mai hian ka thinlung ah in thu rawn sawi a, ka mittu hi a tla lo thei lo. Kha sazu tan lai khan Pathian thianghlim lutuk vana ngel te lam fak nin thei lo, kan pa chu pakhat awm rawh se. Sualna pakhat mah nei lo Pathian thianghlim thlirna atang hian nangmah leh keimah nun hi a tawp zawk fe min tih hmuh tir a. Ka nun hi a rim chhe fe a, i tahna leh ka tahna tawp zia. Bawlhhlawh zia, tenawm zia, rim chhiat zir chiang lutuk in min hmuh tir ni chu Lalpa chu fawkin awm rawh se. Kha sazu nalna kha a tawp a tenawm ka ti a, Pathian thirna atangin i nun kha a tawp fe, i nun kha a rim chhe fe, ka nun hi a tenawm zawk fe ni. Kei hi meizial ka pian tir atang vawi khat pawh ka la zu lo. Kuvaia thial pawh kan la thial chin lo. A lang lampangah chuan tlangval fel tih an sawi thin ka ni. Mahse a lang lo lampang ka nun bawlhhlawh zia tih ka chiang lutuk a. A lang lo lampang ka nun rimchhiat zia, tenawm zia ka chiang lutuk a. A lang lampangah chuan mi fel tih an sawi ni mai la, Pathian thianghlim thlirna atang chuan kha sazu taunaah khan ka nun hi a tawp zawk, a tenawm zawk, a rimchhe fel zawk tih hi chiang lutuk in min hmuh tir a tih chu. Unau deuh chutah chuan Pathian hmangaihna ropui zia chu ka hriat thiam ta. Ka hmangaih a ni tih chhan chhuak tur khan ka kut pawn ka zen duah lo. Polythene chhanah ka zen tlawk a, ka chhan chhuah hnu pawn bual fai la ka phul a cheng atan ka la duh lo a nih chu. Ka unau duh kan ti zawng in ka thinlungah thlarau thian in hian thu a rawn sawi ta a, Pathian min hmangaihna ropui zia chu van atang hian min rawn zen lo a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engtinge keini mi bawlhhlawh chhan chhuak tur hian a rawn ti kan tih chuan van atang hian min rawn zen lo a, Kha thil te dawn karah rawn kal ve turin, sazu chhan chhuak turin, sazu ang vekah mihring te chhan chhuak turin mihringah a rawn chang a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha khawvel sual leh tawp karah khan Isua Krista chu a rawn kal ve a, hunah deuh a zin pawh zin duh lo kha ka ni. Tah chuan Pathian hmangaihna ropui zia ka hmu thiam thiam ta. Engtin nge maw Pathian hi mihringah a rawn chan duh ni? Lalpa chu fakin awm rawh se. Engtin nge maw Mithianghlim pumpkin hian he ka nun luh, ka nun bawlhhlawh lutuk hi min rawn luh chhuah duh ni? Unau chu ka mittu hi a thla lo thei lo. Van atang hian min rawn zir lo. Mihringah a rawn changin ka nun hi min rawn luh chhuah ni chu. Chu aia thil mak hi khawvel a awm tawh lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Cancer dam aia mak zawk, vantirhkoh inlar aia mak zawk, eng deuh chuai ai pawh mak zawk chu Isua Krista mihringah a rawn chang hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian i hriat piah theih nan hian chhinchhiahna leh thil mak dang hi i la zawm tih a hau tak zet zet a ni. Mahse Isua Krista chuan Pathian mihring a rawn chang aia mak hi min pek tur a nei tawh chuang lo. Thlarau Thianghlimin Isua mihring a rawn chang a ni tih hi a mak a ni, a ropui a ni tih a hriat piah tir zawh pawh che leh thil mak dang hi i zawm tawh lo ang a, i beisei tawh lo ang. Isua pawh chutiang chuan a chhang ta. Engtin nge maw mihring in a rawn chan duh ni? Kha sazu tawp lutuk kha bual fai mai a, ka bula cheng atan ka la duh lo. Engtin nge maw Lalpa hian ka hnena chen hial duh ni? Engtin nge maw min chenpui duh ni? Ka thinhrin ta rawp mai, ka mittu hian ta a, thil mak zawng thin ka ni ka ti kha. Pathian ni ah te tan chhuak a bike in kha mak a tan liam dawn, Lalpa lo ding rawh tia chhinchhiahna zawng thin kha ka ni. Mahse thil mak ropui ber chu Isua Krista mihring ah a rawn chak hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thil chu min hrilhfiah chiang em em mai a. Isua Krista vang chu Pathian nen i rem in i awm ang u. Vawiin Pathian nen kan inrem nan hian thil dang kan mamawh hmasa lo. Eng emaw tak a rawn thlen hmasa hian ai lo. Isua avangin Pathian nen kan inrem thei ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He Isua Krista hnathawh hi hei ai fiah hian sawi thiam ila mi tam tak hian thil mak dang hi an zawn ka ring lo a ni. Khawngaih takin pawh mai hlawm a leh. Umaina hi Aizawl kel Mizoram ah Kelkang khua a nia tiraw? Tichuan Kelkang ah pawh harhna ropui tak a thleng tawh a, engtin ka pe dawn ni chu. Tichuan Kelkang a kan kal lai lam tawh khan ka inhmu hlauh mai a, tichuan kan team a rawn tel chu an zam reng e. Engtin ai chu tel min rawn zui ta thin a, min rawn zui ve zel rawh e. Eng emaw chen kha Umaina te ho nen khan rawn kan bawl thin a, tichuan kan ṭin tam fel tawk kan hmang bawk thin a ni. I ka thiam em? Thiam chiah lo a, eng i thiam? E thi khi chu ka hriat thei kha a, aw guitar thiam deuh a kan awm lai pawh nei chu aw. Tichuan mi kha rawn sawi a, a kum tel kum thum kum li kha kan rawn bawl a, an in telpui ve vek tawh a ni. Kan ring ngam em em mai a, kan team sum leh pai nen ang pawh kha a ni kutah hi kan dah ta vek zel nia, kan mi rin ngam tak pakhat a rawn ni chho zel a ni. Tikhan rawn bawl hi kan kal ta zel a ni. Nimahsela, nia rawn bawl kan kal lai khan thlehna ka dawng zo lo phut mai a. Tichuanin, amah zawk khanin in leh lo tha te leh thil dang tha, thawmhnaw tha neih kha duh avang khan kan team in a ti khawp a, kan rinngam leh pawisa kan kawmtir zawng zawng kha Bethel Ministry team pawh kha min tan chhiat san ta daih a, min tan bo se a ni. Tichuan, kan bungraw neih ang te pawh kha khawm tha vek a, a pawisa hawn lai zawng zawng leh khan min tan bo se a ni le, ka tan bo lo le. Kha min tan bo se a ni. Keini kha chu kut ruakin min dah a, kan bungrua leh kan pawisa neih ang kha a tla pawh pui ta mai a, tikhan ani chu ruah kha va chen hian a ni chu. Mahse, Lalpa tel lo chu pawisa nei mahse, bungraw tha nei mahse, a nun chhungril kha buak tho si a ni. Tichuan kan hlim tak tak lo. Pawisa pawh nei lo mai ila, Lalpa rawn pawl kan pek lai kha ka nun nawm lai ber a ni. Nimahsela, hir leh hmel Frederick-a hian min ngaidam dung em le? An ti mai min la pawm dung em le? Tih kha ngaihtuah thin a, rawn kir leh chak si, ngam chiah bawk si lo khan amah kha awm awm thin a ni. Nimahsela, a tul thei tawh lo. Lalpa rawn pawl kha a chak leh lutuk tawh a, tah chuan eng pawh ni se a pawi lo tih khan ngaihdam ka va dil phawt mai ang ka ti a. Ngaihdam min dil tum khan a rawn kir leh dawn ta a ni, rawn kal rawh le. A rawn kir leh ta, e awm a ti khawp mai a. Tichuan le, i Pu Frederick te rawh le, kha pawisa pawh ka duh hnem khawp mai a, i bungrua pawh kha ka hran chho vek tawh a, engmah run leh theih chi ka nei lo. Nimahsela thil pakhat ka dil duh che, khawngaih takin min ngaidam rawh, aw ngaihdam kha min dil a ni te rawh, e khawngaih lo ti reng reng suh, kan bungrua kha chi run hnem ve a, kan pawisa pawh kha i hmang chho vek tawh ni maw, hmang chho vek tawh, mahse pawi ti reng reng suh, eng anga sual kan bulah lo ti tawh pawh ni mahla pawi ti suh, ka ngaidam lutuk che nia, nimahsela ngaidam viau che mai la. Ka la beng thuai mai ni. Mi ngaidam rawh ti lo ne. E ka ngaidam lutuk che. Mi ngaidam rawh ti lo ne. Ka ngaidam lutuk che. Ka ti ka bin ka bin kha ngaidam ka ni ang. Ka ni lo te maw. Ka la bin ka la bin chuan ngaidam ka ni tlat lo a ni. Ka ngaidam a nih chuan ka beng tawh dawn lo a ni. Tichuan ka pawm ang. Hetiang ko na duh deuh deuh hi ni kan thu zir hmasa ber chu pass chu hei hi a ni. Kan pass type chhe tak tak hi kan zavai hi kan nei vek tawh a ni. Kan ngaihtuah chhuah leh pawh kan thinlung tina ngawih ngawih pass right neih lo kan chingai kan awm ka ring lo va. Pathian pawi eng emaw zat a tam lo sawi tawh mai vek kan ni a. Chu chuan Pathian hnaih hi min ti ngam lo thin a ni. A ni em? A zawng zawng a Pathian han approach tawk kan hmuh pawh hian kan pass right hi min ti buai thin a. Bible in a a sawi keimah pawh ka thinlung a awm reng thin chu kan thinlung in thiam lo min chantir lo chu Pathian ah kan huai ni a ti a. Khawvela ka hlauh tlat mai chu ka thinlung a thiam lo min chantir tu nei hi ka hlau thin a. Damlo kan tawngtai dawn pawh keimah min ti dawitu thinlung nei Pathian dang mamawhna pawh han au tawp tawp dawn pawh ni mai a, keimah nih min ti dawitu nei hi ka hlau thin a. Chu min ti dawitu chu engin nge hring chhuak thin kan tih chuan kan past life in a hring chhuak thin a. Kan nun tawh dan lo zir lo te Pathian pawi kan lo sawi hnem tawh zia kan ngaihtuah hian Pathian daih hi kan awm lo thin a. Chuvang chuan hrem thu maw natna te tuna kan tawrh mek te hi phuin kan inhria a, kan tuar tlawk tlawk a, kan inngaidam thei lo a ni. Ka unau nu tak ngaihtuah teh, i mihringpui te pawh engzat a tam ngei sawi tawh, mi engzat thinlung nge i hliam tawh, Pathian pawh engzat a tam nge i sawi tawh, i ngaihtuah chhuah zet zet hmu lo, i ngaihtuah chhuah pawh i thinlung tina zawk zawk thin khawp a, i past life chhia ti tam tak i nei mai thei. Chutiang past life lo nei tawh pawh ni mahla, vawiin hian Isua Krista hmingin Pathian hnenah lo kir leh rawh. Isua Krista hminga Pathian hnenah i lo kir leh a nih chuan Lalpa hian i thil lo tihsual tawh bang kha a thaw dawn lo che. I thil lo tihsual tawh i pastor ka vang khan a beng dawn lo che. A la fua che, a la beng che nih chuan ngaidam che a ni lo. I hrethiam em? Hmun takin ngaihtuah rawh. A la fua che, a la beng che chu ngaidam che a ni lo. Pumai nei ka ngaidam che ka tih hma ka pen thuai thuai hian ngaidam ka ni lo. Ka ngaidam che ka tih hma a lehlam a ka pen leh hian ngaidam ka ni reng reng lo. Ka ngaidam tak tak a tih chuan ka beng tawh dawn lo va, ka va tawh dawn lo. Eng anga pastor chhiar lo nei pawh tawh pawh ni mahse, vawiin i hun kal tawh he biakin chhuan zirna i rawn rah thei hma hian nangmah Pathian ah ti dawntu che nei, thiam loh chan tirtu che nei. A zawng zawng Pathian a thuk tur tawk dawn hian i pastor hian ti buai che. Mahse vawiinah chanchin tha ka sawi tur che hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I sualna leh i hun kal tawh chhia leh Pathian pawi i lo sawi tawh leh i mihringpui te pawi i lo sawi tawh ang zawng zawng nen khan Isua Krista hming avangin Pathian hnenah lo kir leh rawh. Lalpa hian a ngaidam dawn che. A ngaihdam tak dawn che vangin a vaw dawn lo che. A hrem dawn lo che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engati maw kan tih chu Isua avangin a ngaidam dawn che. A chhan chu Isual vang zawng zawng kha Isua chu vuah a lo ni tawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isual ai zawng zawng Isua chu a lo tawrh tawh avangin nang chu a vaw tawh dawn lo che a, nang chu a hrem tawh dawn lo che a, Isua a vuah a, a hrem tawh avangin nang chu Isua avangin a ngaidam dawn che. Hallelujah! Isua avangin Pathian nen kan inrem a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah avang a ni lo. Nangmah avang, nangmah chu hlawk tlak i ni. Nangmah chu hrem tlak i ni. Nangmah chu cancer pek tlak i ni. Nangmah chu chhiatna thleng tlak a ni i nun tawh danah chuan. Nimahsela, Isua nen Isua hming avangin Pathian bulah lo kir leh rawh. A va dawn lo che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan rawngbawlnaah hian Lalpan a rawn kir leh a vaw tur a inngaihthlak kan awm thin. A hming ka sawi lo anga Mizoram a khaw pakhat a KGP leader a nia. KGP leader a ni. Mahse inkaina sualah mipa hmeichhiatna ah a lo tlu a. KGP leader a nihna chu amah a inhun hlawk a, kohhran a thuhriltu a nihna zawng zawng te pawh, pulpit a thusawi ve tu a nihna zawng zawng te pawh a inhun hlawk vek a. Amah hi a inngaidam thei reng reng lo mai a. Chutiang anga a tawrh chu amah pawh khan a la duh khawp lo va. Kem a rawn luh chuan tal mithi zanah pawh sunglass hi a vuah tlat mai a. Engati nge tia kan zawh chuan khat a hrehawm ti lutuk amah inngaidam thei si lo kha. A ṭap nasa lutuk hi a mit hi a sen a bui vek tawh maw? Chuvang chuan mi hmai leh hi a ṭap ang lo a. Tichuan amah leh amah a inhrem nghal ti ber mai a. Kha tlangval ka hmuh lian ber mai chu a sual man kha amah pek a tum a ni. Inhrethiam em? A sual man kha amah leh amah inhrem a tum a ni. Martin Luther kan hriat erawh tuna Reformation khi ka hma chuan Roman Catholic kan nia, Reformation rawn kengtu pawh hi a tirah chuan Roman Catholic puithiam tho a ni, a father tho a ni. Thil a tisual tlat mai a, amah leh amah khan a sual man kha pek a tum tlat mai a. Ih tichuan a inngaihdam thei reng reng lo, a chhip takin a lo en mah lo. Step ah hian darthlalang a vawm ke in a hmet em? Kha darthlalang ke kha ṭhing thi chungin step kha zawh chho ih chu Lalpa min ngaidam lo tiin step kha ṭhing thi chungin darthlalang ke kha a zawh chho a. Ama sual mang kha amah leh amah kha pek a tum a, amah leh amah kha inhrem a tum tlat mai ni. Martin Luther-a tho ina a ziah a chhiar chu Kohhran siamṭhatna tur chungchang lehkhabu ka ziah lai hian ih hetah ka hnungah hian thawm hi ka hria a ti. Tichuan, thawm chu ka va en a tia, Lucifer a hi lo nia tia, E, nang i ni maw ka ti a tia, a pui khawp mai ka lo i ni deuh chuan pa min ti sak lo. A ni chuan, E, nang i ni maw hi ti mai a, a ngai tho khawp mai ka tia, E, nang i ni maw hi ka ti a ti. Tichuan, ka ngaihsak lo tih a hriat avang hian hmangah hian ka sualna zawng zawng hi rawn ziak ta a ti. Ka hun kal tawh chhia zawng zawng, tumah min hriatpui lo emaw ka tih ngei pawn ka theihnghilh tawh te kha bangah hian rawn ziak ta zel a, bangah rawn ziak ta zel a. Ka pindan bang zawng zawng hian a siam khat ta vek mai a. Chuanin hetah hian a rawn hawn phei leh a, tawng leh hian a ti, Heng ho zawng zawng pawhin ka la siam kai lo a nih hi, i chhiar zawng tu ka siam khai ngei dawn tih ka ti a ti. He lah chu Kohhran siam thatna tur lehkhabu ka lo siam lai a, khati khawpa mi sual ka lo ni tih ka inhriat ah hian tling lo niin thil thuk ka hmuh in pe a ti. Ka mittu hian ka zai zai mai, ka pen chu ka dah a, zia leh ka lam ka awm a. Chutia sual inhriat a thuk tak ka neih lai chuan ka thi lo e thlarau hian min hawn a sawi ta a ti. Ka pen zingah khan pen tui sen lo a zawng ta a ti. Tichuan bangah a ziah chu ka va kal ta zel a, ka ex ta zel a, ka ex ta zel a, heng ka sual man hi Isuan a pe tawh, heng ka sual man zawng zawng hi Isuan a pe tawh tih hi ka ziak a ti. Lalpa chu pukin awm rawh se. Isua Krista chuan kraws ah min pek sak tawh. He sual vang ka tawrh ah hian Isuan a kuar tawh. Chuvah chuan puma hian a sual hi ka fawt tawh dawn lo, ka pheng tawh dawn lo. Ka la beng tlat a nih chuan ka ngaidam a ni reng reng lo. Chuvah chuan Lalpa hnenah Isua Krista hming a. i tih hian Lalpan a pheng dawn lo che, Lalpan a vaw dawn lo che, a hrem kher tawh dawn lo che, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hrem ni tawh lai chuan Isuan a tuar tawh a, vuak ni tawh lai chuan Isuan a tawrhsak tawh che avangin, Isua avangin Lalpan a ngaidam che. Hallelujah! Isua Krista avangin Pathian nen kan inrem a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua avangin Pathian nen kan inrem a ni. Nimahsela, kan thil hriat tel tunah hian a awm. Helai lawm bunga hi ka chhiar zo thei lo ka ti a, kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen kan inrem a ni. Mahse i hriat tur pakhat chu, Pathian lam chuan hrem tawh lo che pawh ni se, i turah chuan a hriat dawn. Amen. I hrethiam em? Amen. I turah chuan a hriat dawn. Engtin nan tunah mi tam mi pawisa tam tak i ba a ni. I pian thar tak avanga i ba zawng zawng automatic a bat lo phut a awm lo. I ba ka chi lam kha reng dawn. I hrethiam em? Mi pawi i lo sawi tawh a nih chuan i pian thar tak avang khan Pathian chu ngaidam che pawh ni se. Eng a tih chu an la ngei reng che. I hrethiam em? A chhan chu i turah a ni tlat kha chu. I turah a ni tlat. Hei, mi thenkhat chuan an tuh chhiat chuan a rah pawh a chhe mai zel. A tuh tha chuan a rah pawh a tha mai. Pathian khawngaihna zar a nichin a ka sawi ang khan ka thei lo, ti ram tangin beisei ka chu ngai lo, kuhva ka ingai lo. Thil chhiat hi ka tuh tam lo a, a rah chhiat sen tur ka nei tam lo. Mahse nun lo duh dah leh lo nung fimkhur tawh lo chuan a chhiat lo tuh hek lutuk tawh a. Pathian kherna ni tawh loin an tuh rah chhia khan sen thin a ni. I hrethiam em? I Pathian khawngaihna zar a kan tawngtai te dam lo a dam mai zel. Pathian i Frederick a hmang bik a ni lo. Thlarau lamah ka lo tuh hnem tawh a, thlarau ramah a rah ka sen em a ni. Chuvang chuan i nun i lo duh dah tawh chuan i tur ah chhia chuan a rawn hring let dawn khawp mai che. Aw, ka fiamthu hi chuan chu a na deuh hle a, ka hrethiam e le, u Zawkpuia lo ka lawk teh le. Ani hi i aw a a tur ah chhia ti ho ta a ni. Aw, a tha viau na in vawilah chuan chhia bawk lo ang aw. A lo lo tuh duh dah thin bawk a, hei a rah pawh a tha lo a ni. Hei hi rawn rah chhuak a ni, a tuh rah chhiat a. Keini chuan kan tuh thu avangin a rah tha a, ani chu lo duh duh dah bawk a, lo tah duh chhung khan lo khawsa ho ve em mai a, tiin rawn rah chhuak ta a ni. Kan tuam zel hian rah bawk a ni. A chiang ang tawh aw, Puan puan hriat apiangin tuh rah chhiat hi ka chhuak zel ang a, aw nuni fimkhur tur a ni hian ka chhuak zel ang a, kan tuh chhiat chuan a rah pawh a chhe dawn. Tah chuan kan tuh rah hian min rawn ṭhing let a, min rawn su let leh ngei ngei tih hriat tur a ni a. Mi tam tak chu hremhmun thlengin Thanmul lamah a su liam mek a ni. An turah chhiar leh maw? Le, a turah chhiar tlat mai a, rawn su leh rawh le, an su phei thut thut le, thu rawh le, an su phei thut. I theih tawp chuan ve leh le, han do ve leh le, han do ve leh aw, a turah kha a chhiar em em aw, i theih tawp chuan han do ve leh, do do leh leh bawk aw, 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 Thanmul thlengin a su liam a, la su zel rawh, ti miah suh, aw, ti miah suh, aw, van a su liam a theih tawp chuan aw, hremhmun thleng khan a su liam mai dawn a ni. Hei tawp a chhuah lo em ni tila a chhuah chiang lutuk pu Maia hian a lo nawr let ve kha. Mahse a tur ah kha a che bawk a, a chak em mai a, a hneh tawh thlawt lo a. Chuvang chu mi tam tak hian an tur ah in a rawn su let avang hian duh lo chung chung hrem tur a nawr let nasa tur a nia. In hrethiam em? Ka ka Pathian hremna a ni lo a, an tur a ni. Hetah hian Zohna thlak te zing kan tur ah chhia hi kan seng nasa lutuk a maw? Mi tam tak hian natna an tawk a, Lalpa pek emaw te te ni lo. Hmana ka hmeichhe lam ngei phu lo vang a nia. I hrethiam em? Ka ka hmeichhe lam ngei phu lo vang te hetiang vang kha a nia. Chuvang chuan kan thil ei te, kan nun dan te, kan thil inṭin dan te hian Lalpa min khenna emaw kan tih a ṭhin a ni lo. Kan tur ah chhia hi an rawn su let ṭhin a ni. A chiang lutuk a hei hi. Mi thenkhat chu drugs a lo tih tak tawh chuan drugs hian a su let mai ni. Camping kan nei thin, helai chuan ruihtheih thil a na taka buai chu thenkhat chu mahse tam zawk in ni lo a, Mizoram hi tunah kan buai nasa lutuk a maw, zuai hian drugs hi min ti buai nasa a, Mizoram hi i a veng hi chu sawi lo ila khawi emaw lo chhuak leh thin a, veng pakhat phei chuan tangrualin drugs an do a, tangruala drugs an do nasa em em khan chu an zu ret a ti sia, an zu khalh a ti buai. Ti ka tia reuh, an zu khalh na kha ti se tlat mai a, taksa do an do sat lah bawk a ti kan a ti chiah lo, an zu khalh na ti chhiat avang khan taksa do ve nasa em em a, kan zu khalh a lo in dan zo zet a ho em, zu khalh that loin dam vang mai mai te ka ti, a chhan chu drugs te chu dah that awlsam a thu a awl a, rim a nei bawk si lo, a man a tlawm zawk bawk si, zu kha chu dah that ang si rim a nei bawk si, drugs lo zawr ho khan hausa zawk zel mai a, avang khan khawtlang khan drugs an do ve ni chu, chutiang khawp chu Mizoramah hian drugs hi tunah hian a nasa a. I khawte reuh te thingtlang hmun kil ang dan nei pawhin ram hriat a luh chilh zel mai a, amah khawp mai chu ti khawp in a sa chuan Mizoram hi tunah hian min bei mek a, US lampanga kan chhip unau te ho pawh khan i drugs do na lampang hi nasa takin Mizoram hi a rawn pui ta deuh a maw? Chu chu kan sawi duh ang chu drugs do ti tawh chu an turah khan a thing leh tih a hran duh a, capital an nei a, in nang hi chu a fin mai lawm lo a, in hmuh tam kher lo ang, amah thei deuh an chiri hi hmuh lo ngai. E, chaw kan dawh dawn a maw ka ti khan in tlar hi tin pangngai takin an rawn tih tih phei a, an chi ringawt chu an let khut mai a, khatia an leh ringawt chuan an lei hi an seh thi te an seh bul lo a, ram tak mai silip pahnih kan phelh kan seh tir nghal a maw? Mizoram hei buaipui dang a ni chu. Chuan silipar hi seh tir a, an lei kha lo seh tir lo hian hian te an ti ta, kan kar kau a, kan kar kau chiah khan silipar hi kan dah nghal a, an seh nghal a ti khan ti reng rengin kan inbuaipui a, tum khat kan ken phei chu kan silipar kha chhe chhe lo vek tawh a, hmun turin kan nei tham tawh lo a, tichuan silipar kan order a, hian te hi kan ak vek mai a ni, hian te hi kan ak vek mai. Tikhan an leh tawp khan pakhat lehlam lehlam an vuan khan pakhat in a kap a kar kau a, silver khan a siam tir nghal thin a maw. Chutiang chu kan inbuaipui thin a, mahse nangni chu in suffer ngai na, drugs in ti ngai ve nen. Engkatiang ka sawi tur chu, drugs lo ti thin chuan kha tura kha an tawng ngei ngei dawn tihna zawk a ni. Engkatiang awm ta lo. Chuvang chuan example atan kha drugs kha ka pe chauh a ni. Nang pawh i lo tur tawh lah chuan a su let dawn che a, i thei tawpin do let duh mah la, i chawhmeh a do ve lo fo ang. Heta chu khanmual thlengin a su liam a, heta chu hremhmun thlengin a su liam mek a ni. An lo tur tawh rah kha a chhe em mai. Hetiang erawh i tak hmeichhiatna lama lo fimkhur loh te, photography en lo ching te, thalai deuh te tan ka sawi tih chu thenkhat chu pawisa ringawt lo buaipui tlat lo mai te, kha ho kha amah a zun chak deuh mai kha rawn ṭhi leh tlat ṭhin. Pathian hremna a ni tawh lo va, Uma ena tur rah kha hi hi a ni. Hetiang em? Kha kha ka sawi leh ngei dawn. Nimahsela chanchin tha lo tur chu hei hi a ni. Chian rual ang aw. Kan Lalpa Isua Krista vangin i tir le. Kan Lalpa Isua Krista vangin. Pathian nen. Pathian nen. Inremin i awm ang u. Inremin i awm ang u. Uma ena hi Isua avangin Pathian nen a lo inrem tawh a, Lalpa chu rawh se. Pathian nen ber a lo inrem tlat tawh avangin Pathian chuan a vaw tawh lo va, Pathian chuan a hrem tawh lo va, Isua a lo vawk tawh avangin, Isua a lo hrem tawh avangin, Isua avangin Lalpa a ngaidam a ni. Lalpa chu rawh se. Nimahsela a turah chuan a rawn su ve ve ngei ngei dawn. A hma chuan a rawn su awm e. A hma rawn su chuan ama chakna hmangin a lo do a, ama chakna hmangin a lo bei let a, a hneh lo thin. Nimahsela tunah erawh chuan Isua avangin Pathian nen a lo inrem tawh. Hallelujah! Tichuan rawn suk let leh hunah pawh le ama chakna in a ding tawh lo va, ama theihna in a ding tawh lo va, a bulah dinpuitu Pathian a nei tawh zawk a, ni danga tukna chinah a tlu tawh lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ni danga a hung tawhna chinah ama chakna ni loin Lalpa chakna chuan nghet takin a chhel tlat a. Hmasawn thei tawh lo va, Lalpa chakna chuan hmasawn zawkin a nawr kal tawh zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hun kal tawh chu eng anga chhiat pawh ni se, tunah i saw vangin Pathian nen a inrem rawh. I tlukna thinah i tluk tawh loh nan i chakna ni loin Lalpa chuan a dinpui ang che. I din ngheh lohna thinah khan i chakna ni loin Lalpa nen inrem tlat chuan Lalpa nghet takin a chhel tlat ang che. I theih loh kha a theihsak ang che. Tu thin, duh tawh thin kha Lalpa chakna chuan hmasawn zawngin a nawr kal tawh dawn che. Hallelujah! Chu chuan Isua avangin Pathian nen kan inrem a ni. Hallelujah! I past life avanga beidawng tawh hre dawn lo in ngai awm anih chuan Lalpa va dawn lo chia. I sawn lo chu he hmanga ziah thah vek tur khawpa tam pawh lo ni se, Isua Krista cross thisen chu nangmah na pek sak tawh che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan he chhun zirna Pathian duh sawi tawh vangin tlawmngaina kan hmang dawn. Chu hminah chuan Pathian hma rawn hnaih lo reng reng suh. Pathian hma rawn tluk loh na chu a va dawn lo che a ni. A hrem dawn lo che. Isua vangin a ngaidam che. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tu reng a rawn sut let leh hunah che pawh amah chakna chuan a chhiat tawh dawn che. I tukna thinah a fuan tawh dawn che. I hnung tawhna thinah khan amah chakna chuan a nawr kal tawh zawk dawn che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Past life avanga phawi dawi lo awm thei chuan Isua avangin Pathian nen an inrem a ni. A fiah ber aw. Past life ka sawi zawk e. Ka lo ngaihtuah thu lawk rawh ka la ko leh dawn chauh ni aw. Present life hi tih hun a thawhai takin. Present life. Aw kan tun dinhmun. Kan hun kal tawh chu Isua vangin Lalpa min ngaidam a ni tih chu kei lo pawh tu pawn an lo sawi tawh tawh mai thei. Tuailah pastor pawh min zawt a, kei chuan Pathian thuah hian ka tuipui leh ka buaipui ber chu tun present life buai lam ang tur, hnathawh lam ang tur, nunpui tur Pathian thu hi kei chuan ka buaipui leh ka vei na tawp mai a nia, nunpui tur Pathian thu tuna hman tur hi. Isua avangin Pathian nen ka inrem a, ka inrem dan a la tawh lo a, present life tun dinhmun kan sawi dawn a ni. Aw, leh khawngaih takin. I hlah chawlh lo maw? Fapa tlan pawh kha kan hman ang fapa tlan pawh kha a pa a laka ta a rawn chan tur zawng zawng kha a khawm a tiraw? Tichuan a tlan bo san ta. Hei hi amah chuan Raksha hi chu rawn vei tiang te hi kan sawi thin a, mahse kei chu fapa tlan bo vawi hnih a chhiar Bible a chhiar vawi hnih a ka chhiar chhuah vawi hnihna hian ka thinlungah danglam takin Pathianin u sawi tlat mai a, Raksha hi vel chu rawn vei lam pahnih ka hre chiah lo va, Pathian fa hian chan ho lo chen tawh. Engatiang em? Lalpa fak a hlim tak a lo awm tawh thin. Tu leh tawh te sawi na zawk tih hian ka hria maw? Engatiang em? Hei fapa tlan bo a ni. Hei ngei pawh Pathian zara dam lo tawngtai dam theihna te, thu hril theihna te, thlarau thil pek te, he ka pa a chang atanga ka lo chak hi ni lo deuh hi ka hmang thei ni. Engatiang em? I PC member a dahna chhan cheu che, Kohhran a rawn bualtu nia dahna chhan te, Australia ram thlenga a hmuh theihna chhan chu hi ni lo hi a hman thei lo, chi zu dawrna te. Khawvel thil chen na ni na bak tlat mai ni. Chung ringtu te kan tuk na Pathian pa ni na chang tawh te tluk leh na sawi na ni ka ti a. I kha thiam em? Chu zawk chu ni hetah khitah a then chu Myanmar lam atang te then chu India lam atang te helai lam tha lo pawh hi chauh a. Mahse he i pa avanga i lo chan hi ni lo thil a tam thei tlat a. Chu zawk chu min sawi pui na niin ka hria. A rin pawh Pathian fa nia chan pawh chang tawh a ni. Nimahsela chu a lo chan zawh hi chu ni lo deuh a hmang tlat mai le. Ka tlan bo lo le. Ka tlan tlan bo lo. Aw khawmai ni tlan bo a ni. Tichuan a tlan bo a, a lo chan zawng zawng kha a va che ral vek mai a. Tichuan a beidawng deuh mai ka pa in a chu chhiat loh te pawh nei chhiat loh an nei maw le ka ti a. A rin a tlang a, a nun a beidawng a, a khua har bawk a ni. Chumi hnuah chuan a pa hnena rawn kir leh kha tun ta a bank ah kir leh awm e, ka bank lo va lo che ni aw. A pa chuan lehkha ding lo hla tak atang ka lo hmu a, a pa chuan ka va tlan phei a, a in chhuk tawh fawk kan ang vek a chuan chak zo tawh e. Ka rawn hre ti chuan, tichuan le ka pa deuh le, i fa vawh tak ka tling tawh lo, i fa vawh tak i bawi turin ka lo kir e, i bawi turin ka lo kir e. Aw, a pa khan leh a pa ngin a khan ngaidam a dil a ni tawh, e ka ngaidam che. I ka pui tam tak chu sawiin i ro chan tu chu lai mitla bo sawn tawh hun mah la, ngun takin ngaithla rawh le, ngun takin lo ngaithla mah lo aw, ka ngaidam che, hrehawm ti lo la, i inthiam lo na nei lo la, ka ngaidam che, a ni kir leh tawh a ti ang, ni lo, kir leh tawh lo ti lo tawh rawh. Hetah hian Zohna thlak te zing kan sawi tam ber chu sual ngaihdam nih inhriatna kan sawi nasa a, Lalpa lamah chu thiam chang kan ni tawh, ngaihdam kan ni tawh tih kan sawi nasa a ni. Ka ngaidam che ni tih inhre tih inhre vawng vawng ringawt rawh a ti lo va. A ngaihdam tak avang kha a ang chhungah na lum hle a ni. I hrethiam em? Lalpa chu fak in awm rawh se. I pastor chu eng ang pawh lo ni se, Isua Krista hminga Pathian in a i kir leh hian Lalpa hian a ngaidam ringawt dawn lo che a. A ngaihdam tak che avangin tichhin a kan chhiar, Chanan, Favours of God, Pathian duhsakna hmunah chuan a huai lut dawn che. Lalpa chu fak in awm rawh se. Pathian duhsakna chanan tichhin a kan rawn chhiar lam kha khawngaih takin Bible chang kan ti lang leh lawk teh le. Amah avang vek chuan he khawngaihna tih lai khi a Greek tawng chuan khawngaihna tih lai khi chanan a ni. Chuan chanan tih hi Bible ah hian a chang chuan khawngaihna, grace, ang ten a rawn let a, a chang chuan favours of God ang ten a rawn let a ni. I ka thiam em? Chuvang chuan chanan hi a chang chuan grace a ni a, a chang chuan favours of God, phu lo khawngaihna ang in a rawn let thin a ni. Chuvang chuan khilai taka tawng bul lampang a rawn leh dan chu hemi grace ai mah chuan favours of God a ni. Isua Krista avangin Pathian in kan kir leh nih chuan chanan Pathian duhsakna hian rinna hi kan lut a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak alawm ka thu lo rawh e. In hma ding rawn bawl tu hi Pathian khawngaihna zarah kan rawn bawl a, Pathian thil tih theihna tam tak kan hmu tawh a ni. Chhiaha rawn kan bawl tum hian ka theihhmuh theih loh tur thil hi a thleng a. Nula Esther-i a nia, a hming chu i high school kal rual lek hi a nia. An school building chhawng nga chungah an infiam lai hian a thiante nen an in i palh a, chhawng nga atang hian a tla a, chuan chhuatah hian a thu chawp mai emaw khatia chhuata an thu kha a spinal cord tawp lampang hi a sawh ke vek a ni. An hman ang khawp mai a siaha chu Mizoram chhim tawp lampang a awm a nia. Hmang ang lutukin hospital a rawn tlan phei pui a, doctor Rinchhana kan nei a, kan lo thawk ve bik doctor thiam tak a nia. Chu chuan an en khan helai ke hi chu tihlam dan kan hre tawh lo. Mahse a ruh ke hi kan lak chhuah loh chuan a ruh hi taksa dang hi a tichhe zel dawn, a tichhe zel dawn. I taksa pum hi a tichhe thei. Chuvang chuan i spinal cord tawp lampang ke hi a zai chhuak ang a, a ti a, a zai sak ta a. Hnungzang ruh tawp lampang hi a nei tha lo a nih chu. Hnungzang ruh tawp a neih tawh loh chuan a ke ding leh vei hi a rawn sei thei ta maw? Tichuan a pen thei tawh lo. Naupang te sin wheelchair ah hian a thu tawp mai a, a thlalak pawh ka nei vek chu ni khawp chuan a lo awm tawh thin a. A then chu inhriat mai thei a, hima. Eni fan tih fanu nia Australia pawhin chhungte nei ka hria maw? Chuan i khatiang khan na takin an hmang a siaha rawn kan va bawl a, pulpit atanga ka thu ka sawi lai hian ka vei lampangah hian Pathian hnathawh danglam bik tak a thleng a ni tih hi ka lo hriat tir a ni ka dawng tlat mai a, pulpit atang ka au ta fak fak mai. Zaninah hian Pathianin healing ni lo, heal tur a nei tawh lo chu, a ru kim tawh lo chu, heal tur a awm tawh lo chu, miracles, Taksa peng kim tawh lo te hnenah taksa peng thar a to tir a ni tiin ka au vak vak mai a. Kan rawn phawt a, keini pawh kan la experience ngai bik lo. Mahse, thlarau tir thianghlim hi rawn khiat tir kha a chiang si, ka au chhuak lo thei lo. Ka au vak vak mai a. Chutiang ka au a, ka tawngtai lai chuan chu nula Esther-i chu wheelchair atangin a rawn tho ta. A ke lehlam lehlam inchen tawh lo kha a dik tlat mai a. He a ram kha pulpit thlengin kein a rawn chhuak phei ta a, a tumin tap chungin a rawn zui bawk ta a. Mahse, a damna kha kan la testify ngam lo a ni. Chan chu kan la hmu thei lo. Tichuan Aizawlah rawn tlan phei ru kan ti a, MRI an ti, CT scan an ti a, hetah pawn lampangah khan a ruh an lak chhuah tawhna kha awm a ni, medical report zawng zawng nen. Tichuan MRI, CT scan an tih takah chuan hetah a ruh an lak chhuah tawhna a ke a awm si khan a spinal cord tawh lamah chuan ruh thar rawn ṭo leh a ni. Lalpa chu fawkin awm lo se. Chu chu LPS siam report ah pawh a YouTube ah pawh en theih lawm bawk a ni. Ruh thar kha a rawn ṭo leh ni chu kan sawi duh chu he tlangval hi Pathian pawhin a zar a. Kan rawn bawl a, damna mai ni lo buh thar te pawh ṭo ṭhin a ni. Manipur a rawn kan bawl a, damlo an dam nasa em em mai a. Tichuan, mitdel hi a dam a ti tlat mai a, hei number engzat nge ka tih lai pahnih, hei engzat nge ka tih pali a sawi thei zel. A mit ken khan helaia kan mit mu dum ang chi hi a awm miah lo a, a var vek tho thin e. Enge maw awm zia le ka ti, i hmu thei chiang maw ka ti a, hmu thei e a ti a, ka sawi ang apiang ka rawn hmu thei zel bawk sia. Pathian nen ka tawngtai Lalpa enga tinge le hmu thei bawk si le ka ti a, in mitmu ah a dum awm tura idea nei tu hi keimah ka ni a, ka duh phawt chuan a dum awm lo pawh hian ka hmuh tir thei lo ni Pathian chu a rawn thleng a, a dam chiang em em mai ka ti pur a, Pathian khaw ina zar ka sawi seng lo, Lengpuia mi Mizoram airport an neih lah chuan khawlai Lengpuia thingpui dawr neite zinga pakhat khu a chhun an paih tawh a, a chi kawng ding leh ve hi doctor in a zai chhiat sak tawh bawk a, anga cancer leh vangin a chhul pawh an paih tawh bawk a, TV hawng hmu se la covid lai khan. Nau pai thei lo te pawh Isua Krista hmingin nau lo pai lo tia Pathian malsawmna thu kan chham chhuah lai khan amah khan a rawn nung zawk mai a, electric hman ang hian a ti. Chhul paih lo a ni chu. A hnu thla rei lo te ah chuan report a rawn pe a, chhul paih tawh chu nau keng si ni. Ka ka zen hian a hriat a ka unau nu hi ka pa nau fanu hi kei em kei pawn ka ring lo a chu em chu chuan khawiah pawh ka sawi duh ngai lo a ni. Chuan a hnuah chuan a rawn kal leh a, kan veng ami a rawn hrilh leh a. Nau a chhul paih tawh in nau a pai si. Tunah chuan chhul paih tawh chuan nau a hring tawh a. Chuan naute chuan damlo ni khuan hei min rawn phone thin a ka tawngtai sak thin a ni chu. Kan pastor tawkin a rawn hre. Hetiang ka unau duh kan te u Pathian favor, Pathian thil tih theihna hi a rawn lang fo thin a ni. Nimahsela ka sawi duh tak chu hei hi nia, he kan rawngbawlna a thil thleng ropui hrilh hrim hrim chuan ka duh vang he tui sawi ka ni lo va. He inhma rawngbawltu hi chutianga Pathian thawhpui ni tur si hian ka pa hi kohhran upa ni lo, kan thlahtu te hi pastor reng reng pakhat an awm lo va, tak takin ka sawi ang aw, a chang chuan ka infak a, a chang chuan ka insawi mual pawm thin a, thil hi hei straight deuh hi ka sawi mai thin a, hei chu ka hel vak lo thin a, changin ka nu hi a thinrim a ti e, ema chhungkaw chhit lam phawrh mai te chu te min ti reng thin a, a chang chuan ka infak lutuk ang khawp te hi ka sawi thin a, thil hi ka hel thiam lo va, dik tak chuan keimah Milo thlahtu ka pa te lampang ngawt phei hi chu sual avang kan chhungkawi kan ke nasa lutuk. Kan ke nasa lutuk. Ka blood relation hnai tak, thisen ka inzawm na chu hnai tak ni si, ang hminga ka koh theih loh kan chhung hian tam. A zawng zawngin sawi ka hreh mai mai zawk a ni hei. Chuti khawp chuan sual avangin ka pa te lam chu kan lo ke tawh ngei ni ka sawi duh. Ka pa te khaw lampangah ngat phei chuanin mi ka va zila i chhungte ka hmu an tih hian ka zak thin tur thleng hian a chhan chu ka chiang a ni. Eng nge engchin hian ka hriat ang tih ka ngaihtuah thin. A chhan chu min thlah hmata chhungkua hi khawvel lam tak leh Pathian lam takah pawh min chhuah nawm kan ni lo a, sual avanga kan khawtlang lo ngal pho tawh thin chhungkua tak a chhuak ka ni. Hetiang ka sawi duh tak chu chuvang chuan min i chhungte ka va ri hian tih hian tun thleng hian a chhan chuan la zah ka nei lo. Chuti khawp chuan khawtlangah kan ding tha lo, rawngbawltu angin min hre lo, upa lam bang deuh chuan min chhuihsak thin, in thlahtute rawngbawltu an awm ang a ti thin. Lalpa chu rawngbawltu thla chu a chhui thin a lo tih na rawn sawi a, a dik a ni. Nimahsela khan an chhui pawh hian keimahni min thlahtu hian rawngbawltu awm reng reng hian awm lo va, vawiin keimah ka chhungkaw chhia dang a rawn chhuak in awm ve. Chutiang kawng a chhungkaw ke leh sual avanga mualpho tawh thin chhungkua kan ni, keimahni chhungkua hi. Ka sawi zel ang aw, a zawng zawng min ilo pawh pui ka beisei avangin ka pa hi zual vei a ni a, kan naupang lai zawng zawng pawl li lek zirlai kan la ni la, kan la naupang zia chu chulai a tuna a hran pang leh mawi dang a zirpui te rual ka nih lai sawn ka pa hi zuin a ka lo rawn chhuak a, kei pawl li ka nih chuan ka nau la naupang zia chu unau pahnih chauh kan nia, ka nau te hian sawi tur pawh nei lo in a thian ten a inkai hi kan leng kual thin a, chuti khawp chu sual avangin keini chhungkua pawhin kan lo ke darh lo thin a, Kohhran upa leh pastor fa te chu a nih hian kan ti lo hrim hrim mai a. Kha ka chhungkua ka pa zurui a au lai te khaw lai a inti buai lai te khan he chhungkua a tangin rawn bawk a rawn chhung ang tih hi kan khawtlang hian an ring ngai lo ang. Mizoram ah danglamna na thleng tur kan pa fakin a rawn se an kalna Pathian thil ti he rawn la lang tur hi a rawn chhuak ang tih kan thianawm te hnenah i hrilh se tumah an awi ngai lo ang. Mahni chhungkua thil a ni ram ri ka nei ang a zawk zawk ka sawi lo mai ang. Chutiang khawp chuan sual avangin kan chhungkua pawh kan lo ke tawh thin. Vawiin thlahtu te lampangah past life ah hian chhuan tur pakhat mah an nei lo. Nimahsela ka past life ah chuan chhuan tur pakhat mah nei lo mai la, Isua Krista avanga Pathian leh kei inrem avangin Pathian duhsakna chu kan lut a ni. Hallelujah! Lalpa chu pakin awm rawh se. Vawiin ah hian i chhungkua leh i past life ah chuan mi chhia lo nih pawh la, sual avangin nasa taka lo tur tawh pawh lo ni rawh. Vawiin Isua Krista tingin Pathian leh lo kir leh rawh. Lalpa la fa dawn lo che, a beng dawn lo che. Isua ka vang chuan a ang chhungah la lut leh dawn che a, Lalpa chu min awm rawh se. Pathian favor chanan Pathian duhsakna chuan a dintir dawn che. Pathian hi min duhsak a ni tih hi kan hre thin a ni. Pastor fa leh chhungkaw tha tak pawh lo ni rawh. Isua vanga inrem chuan lo chu Pathian duhsakna hi chu awm chuang lo. Mi hrethiam em? Pathian inrem chuan lo chuan mi tam tak pastor fa ni si an fate lak tlak lo tam lutuk. Kohhran upa fa ni si an fate lak tlak lo tam lutuk. Chuvang chuan Pathian chuan keimahni ang mitin tan pawh chanchin tha a tih che chu i sawm vangin tunge Pathian duhsakna in kan ding mek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Bible ken hian ka thinlung khawih tak mai hi a awm a, Marka bung sawm panga Pathian rem a tih chuan nupui te pawh kan la hmu ve lo. Tunah chuan kan la hmu rih lo ni nupui tur. Fa te ka neih chuan Rufus a tih ka tum a ni. Aw tih hi ka tum a. Mahse kan sawi hian ka thiam bak hian ui hming ang hi mi chu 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 tlem chu mi ti tui lo deuh a. Rufus a tih tum na chhan hi ka nei a. Marka bung sawm panga chang 21 ah khan Bible ka chhiar a mak ka tih deuh mai chu Simona Kurini khua mi Alexandra leh Rufa pa chu ti hian hriat rawh. Simona keimah lo hnai la Kurini khua mi Alexandra leh Rufa pa chu A thlah te chu a fa te zawk a rawn sawi lang a ni. Heta thil dang lam in awm em? Bible ah reng reng chu a thlah tu te zawk an sawi thin. I ka thiam em? Ha, Isaka nupui tur i an va zawn hmuh te pawh khan Isaka nupui tur Rebeki an va hmuh khan tunge hming an tih khan Rebeki a tih chuan Rebeki hi lo ti ve mai awm thlah tu te sawi chin zia chu Rebeki ti mai lo Abrahama nau Nahor nupui Milkei fapa Bethuel fanu Rebeki A hming kha Rebeki tih ve ber kha Abrahama nau Nahor nupui Milkei fapa Bethuel fanu Rebeki an thlahtu te ropui chanchin khan sawi thin. I ka thil Bible ah reng reng hian entir nan Zebedaia fate Jakoba leh Johana te pawh Zebedaia fate i ka thil eng a thlahtu te a sawi zel. Entir nan Simon Bar-Jonah tih pawh hi a thlahtu te sawi nan hian Petera kha Bar chu chumi fa tih a ni. I ka thil Simona Bar-Jonah Simona hi Jonah fapa a ni. Thlahtu te a sawi zel Bible chuan. Nimahsela, he Simona hi a dang la fak em em na chu a thla te zawk Bible sawi tlat mai ni. Keimah ang tho a ni hi ka ring tlat mai a, thla tur ho hmel nei ve lo a niang. Mi hming thla chhuan tur future past life a nei ve lo a niang. A hun kal tawh khan chhuan awm han sawi lam ngei ngei cha mi ropui chhungkaw dang rawn chhuak a ni ve lo a niang. Mahse he Simona hi a ti fu em em mai chu Isua Krista cross a kutpui tlat mai a, Lalpa chhuak hian rawh se. Vawiin kan chhungkaw chu ka tiang lo ni tawh thin pawh ni mai la. Kan past life chu ka tiang lo ni tawh thin pawh ni mai la, tunah hian ka present life ah hian Isua Krista cross ka putpui tlat anih chuan cross ah chuan thil hlui chu a ral a ni. Kan chhungkaw thlah lo kal chhe tawh zawng zawng chu keimah atangin Isua Krista cross ah chuan tih tawp in a awm ang a, ka thlah te zawk hi Lalpan a la chhui dawn a ni. Hallelujah! Bible ah hian Rawbung 16 chang 13 ah Rawbung 16 chang 13 ah Rufa hi rawn lang ve a ni. Lalpa mithlang Rufa tih a rawn siam ve a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha Simona thla kha Lalpan a rawn chhu ve a ni. Pathian khawngaihna a zar a, nakinah Australia ka fate pawh rawn la kal hunah chuan Patrick-a fapa ka ni tih chuan tuna chaw hi a sawm ang phuh i rawn sawm ve thawk chu tiraw i pa ka rawn bawl in a rawn kal tawh a i pawh khan tiang chu chu keimah atang hian chhuan thar Lalpan a din dawn tha thar a din dawn eng a ti maw kan pastor chu engah lo chhia pawh ni se Isua Krista cross ah chuan tih tawp in a awm a Isua Krista avangin Lalpan kan chhungkaw thil kan lo tihsual tawhna pawh min hrem dawn lova Lalpa chu fakin awm rawh se kan chhungkaw turah min rawn sulet tu pawh Lalpa chakna avang chuan amah min dinpui a kan hneh zel a. Ka chu hmasawn zawngin kan kal tawh a, keimah nge tak hian chhuan thar ila ka thin dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau nu kan tunah chuan Patrick a kan ti tawh chu Pathian pawhin a kan chhungte pawh hian ka chhungte nih hi nuam a ti tawh lutuk. Kan khua ah kan ding that lo thin ka ti ah pawhin Patrick a ni ni te, Patrick a nutei ni te nuam hi an ti em em tawh mai. Keimah min ko hman lo pawn ka nutei te tawngtai tur ten an ko thin. Amah kha Pathian a inkar em chu ka hre lo. Patrick a nutei a nih khan an ring tlat a ni. A nuam ve deuh asin. Patrick a pa nih te hi ka pa hi nuam a ti em em mai. Kan kawmchhak ah dawr hawn a ngai a, min rawn bia ka hman bawk si lo. Ka pa khan a hawn tir tawp mai. Ka pa hawn tir kha fuh khawp mai. An dawr a chhiat a ping in a repair sak zel. Ka pa zawng hi lo ti hi fu ni hi a. Tunah chuan Patrick a pa nih te, Patrick a nau nih te, Patrick a nutei nih te, thil chhia ka Lalpa chu thil tha min thlawh sak tawh zawk a. Hallelujah, kha chhungkaw ka Lalpa chu min thang tawh a ni. Chuvang chuan Pastor fa nih rawt inghahna tur a ni lo a. Kohhran upa fa nih rawt inghahna tur a ni lo a. Isua Krista hi mitin ta tur chanchin tha a ni. Hallelujah! Keimahni ang chhungkaw chhia ang tan pawh Isua Krista vangin Pathian nei kan inrem a. Pathian duhsakna hi kan lut a ni. Hallelujah! Chanan Pathian favor, Pathian duhsakna hi kan lut a ni. Kan tawngtai dan a ngai phah a, kan kan intinpui thin a, Pathian duhsakna hi kan awm hi kan ti lo thei lo a ni. Kan lut tawh a ni. Lungkhat chu Malaysia rawngbawlin kan kal a, then chu in awm tawh tih te pawh ka hria a. A veng leh a dawr bik a chiang chiah tawh lo. Hemi buffet kan ti ang chi, in hriat tawh lo a man khat pek loh chuan duh duh ei thei ang chi kha, duh duh zat ei thei kha. Malaysia kan kal kha kan vawi khat ka ti ang dawr kan chawlhna kha nia thlai kan ti khawp mai reng mawi nen i hriat ka ti restaurant kha kan luh dawn khan a man kan pe a, a man kha kan pe dawn anih chuan a chhung awm kha chu duh duh khan a ei thei a, an tha khawp mai a, kan vawi khat hriatna hian pui hi kan ti khawp mai a, an tha tih chu hriat theihna ka lo mai kan khim chho ve mai chu i kan duh phawt chuan kan muhil vang vang kan thar leh ve reng pawh a ei thei kha thei a. Kan ei tam deuh a nih pawn toilet ah kan va kal a, kan ei leh nghal zel thei. Pek pawh chu duh tawk khan unlimited a ni tawp mai kha dawrah khan kan han lut kha. I kei hi ka thil duh zawk hi tunge aw helai Australia an u ho zingah pawh rawn sawi hlawm a, helai thleng thleng rawn kal chuan paratha kha chu ka duh tawh bik lo nia. Ka thlen in nu lo khilh a, Frederick paratha duh lutuk lo kalsak thin rawn thei a, tu zingah pawh min kalsak a ni duh lo reng Mizoram ah an tam ve helai thleng thleng a rawn kal kha chuan ka ti Malaysia kan kal kha chu kan foreign vekhat kal na kha nia, kha restaurant a kan lut chiah mai kha a tir lam fangah hian paratha pawh kha ka va hmu a, ka la nghal a, chau te ka lo awm a ka la a, heng kha chu ka kham vat mai a. Ka lo hawi zau lo a ni. Tikhan kha ka ngei ta, la rem mawi kha a lo hawi zau khawp mai a, a reh vang vang mai a. Ka mi hnuah khan rei deuh hnuah khan plane fung tur hian ka rawn inchawi phei a, a rawn ken kha lobster te kha a rawn ken phei ngei. Hi ka ti khin paratha ka lo kei reng a, ka lo khawi ve sawm che a tia, prawn te kha va la leh a, salmon te kha va la a ni chu, chi hrang hrang tui hmel deuh deuh kha va la a, kaikuang lian lutuk te kha va la va la mai a, chuanin lo khawi suah te kha va la zel a, a pawi duh in a thlan tir thei a ti kha a inti hle em mai a, kha dawr pakhat a lut si khan ei kha inang reng reng lo a ni. Report pe ta ila enge i Malaysia kal chu kei ta se paratha tih vel bak kha ka ei lo, ka ei pui leh ka tum mai ila ka ei puar thaw hi a ho ka ti khawp a, piki mi dawrah pawh awm ve tho helai thleng thleng an ka lei dah nge maw paratha ngawt hi ka han ei leh aw. Nana mawi chuan a sawi changkang chu khawp rip sang ti thur ti khan a han ei a, Salman ka ti, Salman nge Salmon kha? Aw kha teh kha fa ei ka lo ei reng reng lo kha dawr ka bawm tho a han ei vek a, kei chu ka ho a ni aw paratha ka ei a chang kha ka ei a chau ka ei a chi kha ka ei a ni ka deuh ka hriat tak chu hei hi a ni kha dawrah khan luh lut lut a man pek sak ve ve kan ni a, kan chen leh kan thil ei kha chu inang lo nasa tih chu Isua Krista Jesus paid it all a ti a. Kan sualna zawng zawng chu Isua lamah min pek sak tawh a, Isua avangin charan Pathian duhsakna kan lut a ni. Hallelujah! Mahse lut lo ro si mi thenkhat hi chuan Lalpa thate an tem tlem em em mai a. I chhiar ang aw, amah avang vek chu inti leh lawk teh ang. He khawngaihna chanan ni tih ang. Kan din nghehna, Pakhat leh chi kan din nghehna, aw kan din nghehna tih chanan ah hi kan din tlat ang ngai. Hei a tuksan thei tlat a ni. Kan din nghehna ah hian a ti. Kha dawr a lut tho si ka kei chu paratha chau tih vel ei lai rem pawh chuan a man to leh a changkang leh a tha piak kha ei ni chu kan in ei tui hleih lutuk a kan in tem tui hleih lutuk a ni. Mi tam takin Lalpa thatna kan tem tak tak ngai hian a tir chauh ka lo en a, a thui a sei kha ka lo en lo a ni chu. Hetiang ka sawi tum chu chuvah chu mi tam takin eng heti nge Lalpa hian thatsan leh phal aw ni hi ka ti thin a. Lalpa thatna an la tem tlem a ni. Mi dang tuksan leh phal a ni chu a paratha chauh hlei a ni. A chau chauh hlei a ni. Ding tlat tawh se, an sual ai tha Lalpa na dawhkanah chuan an tan a buatsaih sak a ni. Hallelujah! Ding tlat tawh se, he channel Pathian duhsak hian ding tlat tawh se. An sual ai ropui zawk hi an dawhkanah lo dah lo. Mi dotute mit pawh chu ka hma hi dawhkan mi buatsaih sak a ni. Kei chu ka duh tawk, kha mi chin chauh kha emaw ka lo ti ang, rem mawi lo ka lo se report pek lah nge Malaysia train ei ka pe ho dawn lutuk. Mahse kha tur a lut ho rem mawi report pek chu ka nei lo zawk dawn nia. A changkang em em mai a, tui a ti em em mai a. Chuvang chu Pathian duhsak leh ding tlat rawh. I suangkuai ropui zawk hi a dawhkanah Lalpan i tan a buatsaih sak che. I mit kha lo ngai reng reng lo i Lalpan a dawhkanah chu i tan a buatsaih sak che. Pathian duhsak leh kan ding a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi bik ni lo mahna, mi danglam bik ni lo mahna, mi thenkhat chuan mi bik ni kher tur emaw te kan ti a, Pathian i hman ni tur hian Ka chi ka hi mi bik emaw te tiang ti ka lo, ka mi bik lo zia hlir ka sawi dawn. Rawngbawl pen chho ka tum hi mi ti beidawng deuh tu pakhat chu rawngbawl tu lamsar tak pakhat hi nia. Engtin ka pu Pathian a ko chhuah che ka ti a, eh ka duh pawh ni lo te ka thu lai hi ka tukhumah min rawn beng a, ka harh kawk mai a ni ka ti. Keini Lalpa kan au kan kan au ti chu lo kham a kan lian dawn em ni ka ti la, Lalpa hi mi tukhumah beng lai hi pawh ka ti a, kan min beng a ti ka harh chhuak kawk mai a ni. An special em em te hian ka hria. In ni ve tih hrin ngai thin. Pulpit ah thu an sawi a, testimony ropui an sawi a, anni chu mi bik an ni. Kei chu mi nazawng ka ni, mi naran ka ni ka lo inti thin a. An testimony te hi ka thik thin a, kei chu mi nazawng ka ni, mi naran ka ni ka ti thin. Mahse vawiin Australia kan thu lo ken chu mi bik te a ni lo. Mi tin ta tur chanchin tha chu Isua Krista hi a ni. Keimahni ang pastor tha nei lo tan pawh, Chhungkaw tha nei lo tan pawh mitin tan tur chanchin tha chu Isua Krista hi a ni a. Isua avangin Pathian nen kan inrem tawh avangin Pathian duhsakna chakna hi kan lawm a ni. Hallelujah! Unau te u, tunah hian Pathian duhsakna kan chak nen kan ding tlat, kan chhungkua hi he channel ah hian kan ding tlat. A paratha chu kan ei tawh lo, a tui te pawh kan ei tawh, a tha te pawh kan chang tawh, hetah hian awm tlat rawh. Chuvang chu Pathian thil tih theihna pawh i chang dawn, i keng dawn. Patrick a tel chungin Pathian au ngei tur an ni bik lo. Pathian duhsakna i hnen a awm a ni. Pathian duhsakna i ding a ni. Puma ena hi a dawi tur a ni lo. Patrick a chungin Pathian duhsakna a ding lo. Ka dinhmunah chiah a ding tho a ni. Ni hetiang a ni. Maw Pu Sawmpuia hi ka dinhmunah chiah a ding tho a ni. Pathian duhsakna hi kan ding a ni. Lalpa chhim fakin awm rawh se. Tunah helai ramah hian a nia ka hre lo, Mizoramah te phei chuan tunah sorkar thar kan nei a, mi tam tak beiseina chu kan siam thar khawp mai a. A hma an titi thinah chuan sawipuitu nei lo tan chu din chhuah har kan ti thin a, hmelhriat nei lo tan chuan hna hmuh mai mai a theih loh. Hetah milian thil ti thei hmelhriat nei lo tan chuan a din chhuah theih loh tih te hi kan ngaihdan thin a ni. Heta lo enga Myanmar a awm te tan te pawn ka sawi ni se, India rama awm te tan pawn ka sawi ni se, he rama awm te tan pawn ka sawi ni se, sawipuitu nei mi thil ti thei hmelhriat nei kan ngai te ka ti thin. Nimahsela maw, Sanana kan inhawh chuan lo ka la awm e. Pathian duhsakna kan lut a ni. Amen. Duhsaktu mi ropui nei lo mai la, hmelhriat thil ti thei nei lo mai la, Sanan Pathian duhsakna hi kan awm a ni. Hallelujah! Amen. Pathian favor ber, Pathian duhsakna ber kan dawng tawh a nih chuan Lalpan kawng hawn chu tuman an khar thei tawh lo. Amen. Hallelujah! Chuvang chu i hmalam hun hi eng a ni. Ka chhiar ti lo suh, kan hmalam hun a thim lo ti tawh suh, engmah kan ti chung lo ti tawh suh. Nang chu hmelhriat tha nei lo, chhungte thil ti thei nei lo, mahse Pathian favor i hnen a, Pathian duhsak nei lut a ni. Hallelujah Lalpa chu fak i awm rawh se. Hello. Malaysia kan kal kha a pui khawp mai a, i Kolkata airport ah khan ka hnungah hian ka passport leh ka visa hi ka lo ak a, ka chhim hnungah khan. Chuan thlawhna kan mah chhung ka tan kha rem zat a nia. An lo vei nen kan thu kan thu kan tho kha ka tler a lo invat a nih ka ring a. Ka passport leh ka visa ho zawng zawng kha a tlat vek mai a, ka lo hre miah lo a, ticket kha chu Rembawi min lo ah chak avang ka nia, ka thlauh tih pawh ka hre lo. Thawhna kan han zawn kha chu kan boarding pass kha kan entir a ni mai ta, kan lut na ni thei takin kan thlawh chhuah dawn te chuan thla min lo la hei Malaysia lam kan pan dawn e tih kha kan tia, eng ti thei em em a, khami hma chiah khan chang kan inkoh khan thu hriat kan nei a, mi sih te la rawn kal a, khawngaih in rawn pawh lehna tur an tia, Malaysia ah te kha ka tia sawi tawh kha ka tiang ka rin khawp e, rawn kha kan pawh lehna tur kha a nia. Tichuan kan thlawk chhoh ta zel a, kan han tum dawn khan kan tum hnai tawh min sawm vel zauh tawh hian rawn sawi kha. Ka incheck ta a, ka visa leh ka passport te ka hmu ta reng reng lo mai a. Toilet ka va kal avang khan ka thlauh a nih ka ring a, rem pawhin ka la hrilh duh lo a, ka tih mak khan ka hlauh avangin. Tichuan mi a chhuk vek tawh hnuah khan toilet ah ka va lut leh a, ka va sawn ka va hmu lo. Tah kha chuan kan buai ta a, air hostess te kha a hun lo thei tawh lo ta a, thawhna zawng zawng khan kan zawng a, ka passport leh ka visa kan hmu ta lo a, India lamah khan ka thlauh ni khan ka hria a ni. A hma lawk khan kohhran pakhat khan Rawngbawltu an lo ko tawh a, an luh tlang tir phal lo va. A chhan chu Malaysia kut thlerah khan sap hoin Pahimin thu hi lo sawi ni chu maw, Richard ho khan thu lo sawi a, Pastor Van Ram deuh vek a nih avang khan an lo man tawh a. Chuan a hma lawk khan Vai Pastor lian tak pakhat, Kohhran lian tak pakhat nei hi Christian Pastor a nih avang khan hun lu an lo phal tawh lo bawk a ni. Khati khawp pawh an lo phal lo lai kha heta rawn kal tawh Pu Chana pawh kha a luh tlang lo a tah rual rual tawh mai hriat a luh tlang tawh lo a tah rual rual kha khatiang vel khan an lut tlang lo fo mai a. Khalai khan a kei passport pawh king lo visa pawh king lo kha chu min mang ngei dawn nih hi ka insawi thiam a ni dawn lo tawp mai. Malaysia sela an tan dawn chu a haw dawn hle mai a. Khatiang khan ka va lang khawp mai tih thawhna atanga terminal lam kan hman dawn te khan in ka tlan phut anga fencing chu ka zuan kha thei hle a. Chuan ka zuan kha nei chuan inzawm tur leh dah pawh awm tih te thleng khan ka lo heng awm a ni. Nimahsela kan pen lo thei lo ta hian terminal lam pan chu kan kal ta zel a, tin kan kal ve ta zel a. Ka ho phur em em mai a, i anmahni i immigration a police lo thil tihna uniform kha a dum a nia, hlauh tawh nen phei chuan a ngaina tawh lo chu ka ka inthlak ta zel a, chuan e kan in report zel dawn a, ka tawngtai a ni, Lalpa leiah tak phel chuan vanah pawh phel a ni dawn a, ram zawng zawngah kan ram tur permission min pek tawh kha, ka visa chu pawh mahse ka van visa hi ka hlo thei lo tih ka hria a ka ti hle, hetah hian hmelhriat kan nei tawh lo, Mizoram chu nise hmelhriat ka nei ang, mi thil ti thei min sawipuitu tur ka nei ang. Hmelhriat ka neihna zawng zawng pawh ka Malaysia chuan a zo vek tawh. Favour pakhat chiah ka neih chu chu Pathian favour a ni. Ka tawngtai lo thei tawh lo. Chuan Lalpui awm se ka ti khawp mai naupang awmpui zawk a, a tan si chu a lo va i immigration a lo va in report nasa a. Ka duh dan tak chuan ka tlang lo chuan tlang lo ve se ka duh a, ka tan chuan tang ve se ka duh bawk a. Pawn a leh sirah te khan sirah te khan ka tawngtai a ka tih te khan ka rilru a awm a ni. A thiante kha kha an rilru a awm lo reng reng mai a, immigration a lo va in report hmasa a ti khan a lo va tlang thuk mai ti thei a chhuah a, ka tlang a rawn la ti zet. Ka ngei khawp ka ngei hle tak a, passport tak ngial check tir tur pawh kha ka nei lo a ni chu, ka mang an zia chu. Tichuan ka tawngtai a, ka la immigration officer pakhat kha a pe khi tir a chhiat eng a kha ber lo nei kha vai report a tur ka thinlung awm chu a ni. A lan dan chu sual hmel ber kha a nia. Tichuan ka va kal ta immigration officer bulah khan i khawnge i passport ka ti a, ka pu ka thiam la, ka accident palh a, ka ti bo palh a ka ti a. A thut na hmun a ding a ni chu. Passport nei loin ka rawn thleng a maw? Visa nei loin ka rawn thleng a maw tih ka hmu. Visa ka nei. In ram sorkar in ka luh chu phal khawp mai ka ti a. Mahse, thawhna ka ti bawk a hlawt mai a ka ti a. Ai, i lut thei dawn lo a ni chu a rawn ti a ni. A ding a ni tluk pawh thu pah lo. Mahse, chu immigration officer bulah chuan ka hmu min ring rawh. In rama ka rawn luh hi in ram hi ka that pui ngawt ang ka ti a. Enge kan ram chu a that pui ka chhan tur a ti e, i hre lo ni kha. Damlo tam tak an tawngtai an dam dawn. Sual tihbuai tam takin Zalem an chang dawn. In ram hi min luh tir rawh, in ram hi a thatpui ang i ti sual lovang, ka ti a. Amah khawp e thlarau hian mi hna lo thawk a ni ka ring. Visa i nei tih hrim hrim proof na min pe rawh a ti a. Ka nei kha ho khawp mai a, hetah min tihsak tu te travel agency te khan i hmu e an ti WhatsApp a min rawn thawn na kha ka nei ni. Ka phone kan phawrh a, ka phone a mi kha WhatsApp a mi chuan hei hi ka ho hi ti khawp mai i luh tir nan chuan a ho hi ti lutuk a chuan a ti khan a hre tawh lo khan ti lo en a mi a rawn ti a, ka thianpa nen khan rem mawi an chhuak tawh kha kan pawt kir leh ti kha hei va print rawh u a ti a, kha WhatsApp a mi kha maw a mak asin chuan ka pu in ram hi ka vawi khat rawn kal a nia India pawisa chiah ka nei in ram pawisa reng reng ka nei lo ka ti. A beidawng hmel lutuk a nu hi hmel a rawn buai thlak tak a nia, a counter kha a close a, a counter atang a rawn chhuak a, hetah a printer awmna lam kha min sawn ve pui mah kha min dai huai a, min print pui vek a ni, amah min print pui tawh kha chu a pawm lo thei tawh lo, amah hnenah pawh khan kan han pawm chu chu lo step ta ni khan min tlang tir ta a ni, amah khawp mai a chu chu duhsak tu kan nei tawh lo a, mi thil ti thei vel hriat kan nei tawh lo a, Sanan Pathian duhsak na hi kan ding a ni, Hallelujah! Chu Pathian duhsak ah chuan an ding tlat mai a, a bet kheng kha a lo fuh lutuk. Kan haw leh a panawn ah khan chhuah dawn khan visa engmah kha ka nei ve tawh lo. Kan en leh bet kheng tak mai kha ka hmu leh a, ka chhinchhiah na kha nia. Amah amah na min step sak tawh, WhatsApp a mi ka print kan pe leh en pawhin min en peih tawh lo mai mai. Min chhuah tir leh mai nghal a. Hei hi ka sawi duh, helai ramah pawh hian hian thil ti thei nei lo mai thei. Sawipui tur tha in a thaw na in thil ti thei nei lo mai thei. Myanmar ram a awm te pawh nia tunah sorkar in rel pawh ka fuh lo va, mi hausa tan lo mi thil ti thei chhung te leh hmel hian nei lo tan chuan he khawvel an din chak ngaihna awm lo niin kan sawi thin. Nimahsela Isua avangin Pathian in kan rem avangin Pathian duhsak na kan ding a ni. Hallelujah! Heta in ding tlat Pathian duhsak na hi kan lut a ni. Tha tu tha, mi ropui chhung te nei lo mah la, mi tin tan lo chanchin tha chu Isua Krista hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tawngtai pawh Pathian thil tih theihna a rawn lang thin. Pathian hnathawh a rawn lang thin. Mi ropui tha ka ni lo. Isua vangin Pathian eng rem a, a duhsakna kan ding a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Past ka sawi zo tawh, present ka sawi zo leh ta, a tawp nan future sawi ang. Engtin ai chu ka sawi rei tawh nia, rei lo ila ngai lutuk. Ni la chan ve ni tawh nia, future chiah ka sawi tawh ang. I chhiar rual ang aw. Pathian ropuina beisei ni tih e. Pathian ropuina beisei. Lawm in i awm bawk ang u. Lawm in i awm bawk ang u. Aw, beisei chu English chuan hope a ni. Hope reng reng chu hma lam hun a ni. Tiraw, tunah hian ka hriat sual loh chuan tu emaw niin Beram sa ka neihpui a pawmin ka hria. Ka future a eng hle mai. A barbecue in kan ei dawn nia tia Pastor pa rawn tel ve leh bawk a, kan future a eng khawp mai ta lo. Hope beisei reng reng chu hma lam hun a ni. Engmaw i hma lam hunah i future ah awm ka tih chuan Pathian ropuina beisei tawh min awm. I past steps eng anga chhia pawh lo ni se Isua mai Pathian in kan rem tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hrem dawn lo che a, a vaw tawh dawn lo che a, i tur a rawn su leh leh che a nih pawn a chakna in dinpui tlat tawh dawn che. Pathian chutah a ngaihdamna ringawt ah chhe tawh lova chanan Pathian duhsakna a luh tir che a ni. Mi tam tak chu ka bulah thil a sawi thin. Frederick tunah chuan Pathian duhsak che lo. Pathian thil tih theihna pawimawh nasa lo. Mahse Lalpa hian mi a hmang reng ngai lo a nia. Engmawh takin lo ngaithla rawh tih khan a sawi thin. Chuvang chuan tuna Pathian favor, Pathian duhsak a i awm lai hian finna chang kha rawh. I mamawh in leh lawm te pawhin ngaihtuahna chang kha rawh. Hian min hrilh hi a awm zeuh zeuh a ni. A chhan chu Mizo ten rawngbawltu kan lo hmuh tawh thin danah chuan kum hnih thum chauh te Pathian a hmang vak a. A ni em? Chumi hnuah an reh leh mai thin a ni. Chu tak chu ka pa hian rawngbâwl keimah pawh phal loh a hre a ni. A hming kan thawh chawp anga ka palawm hi rawngbawlin a lo kal tawh thin a, ka pa min thawh lai chu khi i palawm pawh Deputy Speaker ka nih te te rawngbawlin a kal a kal a chuan chuan an inkawt ah tho a vuak mai mai tawh khi rawngbawlin ka kal i ti ti ve ka hnenah chuan engah mai chhuak dawn chhawng lo khi min ti a ni. Mizoram a rawngbawltu kan lo hmuh tawh te ka sawi sial na lam pang a ni lo a, a si kan hriat dan hi chu mi thuak tho a ni, rei an hmang lo, an al buai an rei leh ti hi ni tlat a ni. Pathian pawh hi mi rei vak lovah kan ngai thin a ni. Nimahsela, ram zau zawk en nia, Billy Graham te chu an thi tawh thleng in Lalpan a hmang a ni. Chuvang chu kan Pathian tho hian Pathian a ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Engati nge Mizo te zawk hi kan thei thei lo thin le? Bible kan en chuan kan Pathian chu Alpha leh Omega a ni. Bul min tan sak tawh chu kawng lak lo min tawpsan dawn lo va, Omega a tawp thleng in min khawi dawn. Bible in zirtir a chu ropuina atanga ropui leh zualna. Kan Pathian hi hmana min hman tuna hman leh tawh lo hi kan Pathian duh nang leh lo va, kan Pathian sial leh lo a, keimahni zawk hi Pathian kan vuan leh tawh lo thin zawk a ni. Heti kan Pathian chu a rinawm reng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min kalsan ngai lo, a mite a thlah thlang ngai lo. Lalpa chu mi a thlah thlang tawh ngai lo. Nimahsela kan hriat dan hi a dik tlat tawh lo mai a, ti hian ka ti thin. Kei pawh aina sai Lalpa min hmang thiah dawn, a luih ve leh ka ni dawn lo. Kan hma lam hun chu Pathian ropuina hmuh zel a ni. Ropuina atanga ropui leh zual Pathian a tih kha ka sawi thin. Sangni 18 atang ka sawi tawh. Sangni 18 ai sangni 19 nasa leh zualin Lalpan hmang ang ka ti a. Kum lo en leh lo a ni tak tak. Sangni 19 ai sangni 20 nasa leh zualin Lalpan min hmang ang kan ti a. Kum a rawn tan a, Lalpa pawh min thawk pui viau in kan hria. Mahse Covid a rawn ni a, a rawn ni dawn lo emaw tih mihring rilru chu a rawn piang. Mahse Covid lai kha kan chanchin hrilh thawh hlawk kha kan la hre lo. A va han hlawk tak em! Sangni 20 ai nasa leh zualin Lalpan min hmang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Covid kum zawng zawngah Lalpan nasa takin min hmang zel a. Tichuan, Covid an zo a, i zan nasa inkhawm pawh kan awm peih mang tawh lo. 10,000 zali member ko khat ah 50 te 30 te an inkhawm lai. Pathian in a khawngaih a zan camping lian tham tak mi 30 chuang sang kha chu rawn na camping rang va mual ah min nei tir leh a. Ni kum ai kum in ah kum in ai kum leh Lalpa min hmang ziah dawn. Chu chu ringtu te nuna Pathian thil tur a ni. A chhan chu kan hma lam hun hi Pathian ropuina hmu zel a ni. Chu chu Petera nunah pawh kha chiang takin a rawn sawi lo. Khawi te pu zawk pui lo ka ti a ni. Ani Petera lo ni ta se ta rawh. Le Petera khan sangha kha a lo i hman tur khan len a lo deng a, aw aw len kha a lo deng a ni. Tichuan i len deng tu dream chu a ho ngawt ang tiraw, sangha a rilru hian sangha bak awm dawn lo a vang a bih a vel bak a rilru ah hian ngha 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 bak kha a rilru hian awm dawn lo reng reng. A chhan chu len deng tu a nia, a dream zawng zawng pawh kha sangha vek a ni. Le nang pawn dream i nei tiraw, kei pawn dream kan nei, ani pawn dream chu sangha a ni mai. Tichuan, zan khuaiin len ka lo peng a ni, len an deng dawn vel e. E, hmangaihna chu lo lo ni hi kha. E, thlai chhiat thei kha ang zawk e. Hmangaihna chu ila ila ti ngai lo ni. Aw he ta ta tia, a rawn he tia ti lo ta le. Aw tikhan, zan khuaiin len a lo deng a, aw a ang thei ang ber a thu sawi hi ka duh a, Pu Zawkpui hian tihian kan lo va inchawlh chauh se, kan tum zingah sermon hi kan chhunzawm leh a, zan khuaiin len hi a lo deng a, mahse a hlawhtling lo a ni tawh. Tichuan, Vanrianah chuan a lawngah Isua kha a va lut ta a. Isua avangin Pathian leh a inrem a, Pathian favour, Pathian duhsakna chu Petera chuan a chang ta a ni. Lalpa chu Pathian pawh a hre. Tichuan zankhua a lo hlawhchhamna hunah chiah khan dinpuitu Isua nih tak avangin Isua leh chuan hlawhchham tawhna a hlawhtling ta a. Lalpa chu Pathian pawh a hre. A lawngah pawh leng lawng, a thiante lawngah pawh dan lungai tawh a tam sangha kha a man ta a ni. Ka sawi duh taka chu Petera dream chu sangha tam tak man a ni tawh. Mahse Isua chuan tin option sa pe ta a ni. Lu a thlan tir a ni. Min zui rawh. Mihring mantu a ka siam ang che. Sangha nge mihring ropui zawk e? Mihring a ni ta lo. Peter lo dream chu sangha a ni. Kha chauh kha ka i dream, kha chauh kha ka i suam tuah. Min zui rawh, i lo suam tuah thin ai ropui zawk hi i tan ka nei a ti. Hallelujah! Unau nu hei hi min zui rawh, i lo dream thin ai ropui zawk hi i tan ka nei. Unau te ka nu leh pa in an fapa hi hetiang lo bawh tu ka ni ang tih hi ka naupang lai zawng zawng kha vawikhat lo dream ngai lo. Vawikhat mah keimah an suam tuah ngai lo vang. Ka pa in a dream ber chu ka fapa hi police officer emaw sipai emaw la ni anga tih hi a fapa chu a dream nei lem ber a ni. Tunah lo bawm bawk a ni, ka pa dream a ni phal lo. Mahse Isua chuan min zui rawh, ka ka maw in dream, in dream ai sang zawk a in tan ka nei a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chuan kan ropui tih chu kan rawn bawlna te police officer te rawn duty a, Aizawl a Mizoram police lam ber ber te nen kan rawn kan bawl bawk aw. Ka pa hian kan ram hruaitu Minister te kan inah an luh hian ka pa hi chu a hawi vak lo, he pawh chu a lo ngaisang lutuk lo. Mahse ka pa hi force lam a ngaisang a nia, police lo tak tak heta a civil chu a rawn luh hi chu ka pa hi buai vek zel. A chhan chu ka pa khan a ngaisang em em mai a, a hliam vek a tihna lo ni lo, ka pa dream a ni tlat mai a, khang ai khan tunah ka sang ta tihna lampang a ni lo. Ka pa suam tawh lo kha Pathian keimah suam tawh lo nei a ni. I hrethiam em? Police constable ah ka luh dan tur ringawt te hi a zawk a, Minister bulah min sawipui dan te hi a lo va zawk a lo va pe thul. Nimahsela tunah chuan police a lo lut te, biak pawh ka biak ngam reng reng lo tur. A lal ber ber te kha thian tih ka ko a ni tawh, kan inah an rawn lut tawh. Keimahni kan ngaih tawh ai ropui zawk hi Pathian in kan tan a lo dah a ni. Hallelujah! Chuvang chuan i hma lam hun hi a thim lo. Lalpa chu pakhat rawh se. In future hi a thim lo. Pathian ropuina beiseiin lawm in awm ang. Hallelujah! Lalpa chu pakhat rawh se. Chu tur chu min zui rawh a ti a ni. Min zui rawh, mihring man tu ka siam ang che. Aw min zui rawh tih chuan min zui rawh e. Min zui rawh tih chuan zui tawp mai hi ngai. Min zui rawh tih chuan zui kha a ngai. Kawng a harsa a nih pawn zui a ngai. Aw zui a ngai tikhan i zui tlat a nih chuan i tan lalpa suam tuna ropui tak a neihna hmun hi nang chu i thleng zo lo va, i suam tawhna hmun i pha lo. Mahse min zui rawh. I lo dream thin ai ropui zawk i tan ka dah. I ngaihtuah nen a ngaihtuah phak lo ai ropui zawk i tan ka dah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hma lam hun hi Pathian ropuina hmuh zel a ni. Hallelujah Amen. Zui rawh. Zui tak chuan khawm awm lo zui lo. I sawi zui tak chuan chu dawrah chuan hawi lut lo hrim hrim ang che. A ni em? Palai pub velah emaw chuan hawi lut dawn lo chiang lutuk che. Tiraw? Dik vak lo te tiang thil ah hian hawi lut dawn lo che. Mi tam tak hi chuan mahni leh mahni an inti chhe thin. Pathian in an tan a dah hi an thil zo lo thin. A chhan chu an pen san thin a, an nun an pen thin. Chuvang chuan vawiin min khuai lo, ka sawi ang che. Min tir dan a kal ang. Ka nun hi nangmah tan chauh ka ngah tawh che. Aw Lali Sue hi ka nun chu Pathian an ngah ka nei la. I future chu engah chhe tawh Pathian pawi tam tak lo sawi tawh. I mihring puite thinlung nasa taka lo tina tawh pawh ni mah la, tunah hian hlau miah loin i sawm eng Pathian bulah lo kir leh ang che. Lalpan a vaw dawn lo che, a pek dawn lo che, a vuak mai che leh i tawrh a Isua naman a peksak lo che vangin Isua avangin nang chu Lalpan a ngaidam che. Hallelujah! Angai dam ringawt lo che a, i tuk leh na rawn sut let leh hunah che pawh ama chakna chuan a vuan tlat tawh dawn che a, i tukna thinah khan a chelh tawh dawn che a, i hmasawn theih lohna hmasawn chuan a rawn kal tawh dawn che a ni. Lalpa chu pakhat rawh se. Angai dam ringawt dawn lo che a, ngaihdam in hriat a pek ringawt ah che a duh tawh lo a, chanan Pathian favor a duh dawn. Hallelujah! Hmelhriat leh duhsaktu nei lo mahla Pathian duhsak i chungah a awm e. Pathian duhsakna i chungah a awm e. Hallelujah! Pathian duhsakna chu i chungah khan a awm e. Officer leh milian leh mi ropui te duhsakna awm lo mahse, mi thil ti thei duhsakna awm lo mahse, i chungah khan Pathian duhsakna a awm e. Ding tlat rawh. I beisei ang thil eng dawng lo a ni mai thei. A par tha chu a chau chauh i vei nih pawn chan a hi ding tlat rawh. I sual tuai ropui zawk a dawhkanah chuan i tan a buatsaih sak che. Pathian duhsak chu i tan aw. A khan a tawp dawn lo, tun hun atan chauh ni lo, damna Pathian thil ti thei tun hun atan chauh ni lo, i hma lam hunah pawh zui zel rawh. I hma lam hun hi Pathian ropuina hmuh zel a ni. I hma lam hun hi Pathian ropuina hmuh zel, kum hi tlai nasa na kumah hmuh tir ang che. Na kumah ai nasa leh sual a hmuh tir ang che. Chu tur chuan zui zel rawh. Ani Petera lo sual tawh chu sangha a ni. Mahse Isua chuan a lo sual tawh ai ropui zawk Petera chu a indream a ni. Ka lo insual tawh ai ropui zawk Isua Petera chu a indream a ni. Pastor pa hian a insual tawh ai ropui zawk Isua Pastor pa hnenah indream a ni. Hallelujah kan pastor pakhat erawh hre Pumai na hian enge dream ka hre lo ama dream ai ropui zawk Isua Pumai in chu in dream ani kan hman ang hi Pathian ropui na hmu zel ani chuvang chuan Isua hi i zui zel ang tha lo i vawi khat ang u kawng harsa pawh nise kawng hriam pawh nise Isua hi i zui zel ila min hruai la ka zui ang che min tirhna ka kal ang ka nunna hi nangma tan chauh ka hlan tawh che aw Lal Isu tiin Pathian hnenah I tlu thar ila, Mathai bunga, Rom bunga chang khat leh chang hi kan nunah nghet takin Lalpa hian min siam sak rawh se. Kan thusawi, kan chhun zir Lalpan kan sahna kan min sawm sak rawh se. Pathian ah pawhin tawngtai.